Thingtlang mun pakata hianin kar chu ron tlan lutin a chhunga hian he mikhua an school zirtir tu thara tur a ron chuang ani hepa hi a hming chu Roberto ani Roberto chu motor tang chuan ron chukin khopui tanga thingtlanga zirtir tu a ron tho chu a chak mel vak lo hle a muang changin a thuam hno te chu motor tang chuan an lang thla a chumi hnu chuanin motor kong khar chu han kharin driver hnena chuan lom thu te hrilin an in mang thata a Roberto chu chulai hmuna chuan han ding wangwangin meizil chu an trana chung lai kho thleng vel te chu an thlir wangwanga chuti lai chuan a hnung lama chuan school no pang an lo bang dam dama school no pang chu han ko dingin Celeste chuan Roberto chu alo chhon wata Roberto chuan Celeste nena chuanin khoilai nge helai zirti tu quarter tu hi ti in an zota Celeste chuanin pipun ka chiang lawak quarter tha chu khi lai khian ning ka hriat ti in an kok wa a Roberto po chuan a ko na lampang chu lo enin Celeste chuan a kalna kong vel chu alo ko mu ve zung zunga Roberto po chuan a hlavak lo ni mo ni chuan ti in Celeste ni na chuan an zot le a Celeste po chuan ol hlavak love minute nga po kala ni lawang ti in alo hril ve maya Roberto chuan Celeste ni na chuan lom thu an hrila Celeste chu kalmai antuma Roberto chuan ko dingin a hming chu an zot le te te a Celeste ani thu a changin ani po chuan Roberto ani thu le an zirtir tu ani thu hrilin an pahni chuan an han in chibaya chutia an in chibaila chuan a thian te chuan in Celeste chu kankal dona nia anon ti a Celeste po chuan ani phat o ti pa in Roberto chu a kal san ta ngala huna liam zela Roberto po chu school a chuan thokin Celeste ne chuanin ani hriat to awang chuanin Celeste chu a thian te po chuanin an dem fiam ve na sa a thian te po chuan kheu zo zawin Celeste chuanin an ho to pa chu ava en le zo zo thina ne kha chu an fiam na lama chuanin Celeste chu ain liam pal ta hlau mai Roberto chuan rang takin Celeste chu ava pom phea a khup liam te chu a en kol saka Celeste po chuan an na lai te chu han ko muin a thiam ang chuan Roberto chuan a liam te chu a en kolani Roberto chuan Celeste mel dan chu adang hle mai chu mini tang chuan an pahni inkara chuan mangai na alo piang ta a hunte aliam zela Roberto po kumnga lai mai chu school a chuan a thoka hun danga ain son hun alo thleng ta an pahni chuanin an hupur dun hle mai ne khat chu mun pakhata chuanin Roberto le Celeste chu in mu in Roberto chuan a chung chang chu Celeste nei na chuan an hril thale a Celeste chuan a hupur zual hle mai atita piti le ngala Roberto chuan athiam ang tok chuan Celeste chu an nem ve a lungai ma de che elai hmuna om to lo maila kan in bereng thei tholom ani lo pon lekha tal kan in thon thei ania nang hi ka hmangai cha nang ba khi nupui tan nei ka tum lo hrim hrimani itan chau hian karin om don ti hriala tin he thalak na hi min hriat reng nan lo kol la he thalak na i mu apiang hian keimin lo hra chok thri nang che ka hmangai zia che en tian nan he thalak na hi lo kol tha khia wang che ti in Celeste ku ta chuan thalak na chu an me bela Celeste po chu lo bungat ngatin Roberto chuan lo kol tha khia wang che o ti in an cha non le a Celeste po chuan Roberto mi da chuan han en kiawin ole he thalak na hi ka lo kol tha renganga nang hi ka thareng bukang che ka hmangai lutuk che an ti a chumi hnu chuan an pahni chuanin an han tol hla dewa an pahni chuan chulai hmuna chuan thalak dun chu an tomani thalak chu Roberto chuan an set vela chumi hnu chuan an pahni chuan han in ko in thla chu atha thei ang ber chuan an han la duna chuti an lak dun hnu chuanin thalak chu an han prin dun ngala thalak a chuan an lang tha dun hle mai thalak chu an han en dun wang fanga Roberto chu ron tong suakin Celeste du tak he thalak hi nang hian lo kol tha kheula ti chuanin kan khuwa i lo kal huna po he thalak hi ron kenganga ke hi men ron zong mu theyang he kan address engkim i hne na ka hril vek to chia chu chu ke men ron zon huna ol sam ber turani ang ka mel ang hi khoya man lawania thalak a hian chiang le zolin ka ming le ka address si kan je ka nge o chu ti chuanin nang he men ron zong mu thei hrim hrimang ti in thalak a chuan a ming le a address chu an je ka Celeste chuanin ngun te win chutia azia lai chu alo en ve renga an huwa chuan an pahni chuan in matonin an handinga mangai bia thu chu an in lan mola Roberto chuan harsana anei phot chuan a hnen rompan tur chuanin Celeste chu acha uluk hlebok Celeste po chuan harsana anei phot chuan ani chu apan turani thu
a hril ve boka hun aliam zela Roberto chu a hota a Celeste chu a khua har thei hle mai Celeste chu pa chuan ngai zawng ani ti hria chuan a thinarim hle a fanuin chu tianga mi khuala lo ngai zawng chu a ngai dan ani haulo a fanu chu alung leng hle boxi a engma ti zai renga relo a thinrim nu tuk chuan kong khar tang chuan a fanu chu anam chuak lopa chuak haro kan ina tang hian I chuak turaniang voi khat maron hong to su ti in thinrim takin Celeste chu anor choka Celeste chuan trap chung hian apa chu kong khar hon tur chuan angen lom loma ma se pa chuan in chuang tang chuan he in chunga hian in nang hi om to turani lo kha pa kha wazong haro anin hena khan fo omro engtin ma karan umjui lawang che ti in afanu chu avin tur tura Celeste chuan apa khong ena chu adil lom loma ma se apa chuan aron ngai sak reng reng lo lung chetakin kong khar bula chuan Celeste chu apa au chung chuan a trap zoi zoya apa chu pon rang chuan ngai dama dil ma se apa chun chu tia dil nu po chuan in aron ngai sak reng reng lo kong khar chu an chum thul ma se kong khar hon zai reng reng chu apa chuan aron rel lawa Celeste chu abei dong le mai apa ngen lom lom nu po kong khar ron hon tak lawa chuan Celeste chuan a thian te in lam apan ta topa a thian te chuan Celeste chu an thiam ang chuan an lo hnem ve a Celeste chuan a chan chin zong zong te chu a thian te hne na chuan a phor fai veka apa ina ti dan te a thian te hne na a soilai chuan lung chetak khian ala trap renga alunga chet ema wang chuan athu soilai po chu a soi tha hlei thei lawa a thian te po chuan an lo lai nat vel hle mai Celeste chu an thiam ang chuan an hnema Celeste chuan in a thian te hne na chuan thian te u ke hian kakal san mai don chawni nangni ka thian te hi ka ngai ngotang chaw helai mun hi chu san lo thei kan ni si lawa kapa in kong khar min hon du do boxi lo min hot chaw boxi a hnen kha kapan mai lo chuanin pan tur dang ka hrelawani anti a thian te chuanin Celeste chu an lo en he ho a ma kan ti dun hle mai a thian te chuanin ani chu mi rom pan ro ti chemo ti in an han chota Celeste chuanin o ti e imang ana hasanai nei chuanin mi rom pan don ni ti in a address zong zong po ani khamin pe sin tin kan thalaka a address chu ajiaka chiang takin ama zon mu nan he thalaki kamang theiani ti in an thil dap dapa atu kaloni a Celeste chuanin Roberto chu panatum ta a thian nu chuan ron thlain a thian nu chuanin kangai khopang che Celeste in ampani chuanin in thalhel takin anin kwa vung funga Celeste po chuanin a thian ta chu kalsan chu a hrele mai ma se kalsan lo thei din huna ading boxi lo a thian nu chuan thian nu tluang takin kalla I thian pa Roberto chu wazong munge yang che tin ke ni hi min ron threng la lekha tal min ron thon thi nang che engti kai ma chuan nang nen hen kan la in mule ngai yang tiro antia Celeste po chuan te reng mai ke po hian ka ngai don cheusin nang ni hi kalsan cheu ka hre lutuk ma se a lo thei si lawati in an pa ni chuanin an han in ku le a chumi nu chuanin Celeste chuan a thian nu chu a kalsan ta a thian nu po chuan lo thlir rengin an pa ni chuan an in bye bye lopa Celeste chu konga chuan kal zelin ni asabok sia hre ommati hle mai motor lo kal lok lo le ngala nakin de wa chuanin van nei thlak takin motor hi arong kala motor chu lo phar dingin motor a chuan a chuang ta a chuti lai chuan Roberto po chu a post danga chuan a kal lo hun le to a kal don chuanin anu hne na chuan a thian nu in aron zon mai thei thu te chu anu hne na chuan an thrila anu chuan tu thian nu mo ngai zong chu iwanei tak tak mo ani chuan aron zon che ka van ring lo em chu ai chuan e na tho na tur ngai to zok ro boya ke ni hi merong ngai to zok bokla inu le pa te hi kan poi mo berania ngai zong chu inei turania chu tiang tlu tu ta ve turani hleinem anti Roberto chuan o mi puitling kan ni to nu puitan khanu ka du ni ti in anu hne na chuan an soya anu po chuan ole ni e aron zon che chuan ikal na ka lo hril don nia ma se ka soi kha ngun dewen ngai to ro ke ni hi tu na chuan kan la poi mo zo kania thil dang chu ngai to du hri suang che thadewini thona chuan va thokla lo mutlakin I thok turani ang antia chuti lai chuan Celeste po chuan Roberto te veng chu ron thleng to in Celeste chuan Roberto chu a zong na sa hle an pahnia an thalak chu hankengin July vela ami mu te chu an zot kol vela nu pakhat hne na chuan thalak chu han pe in kapi hepa hi hri empty in an zota chu nu po chuan Roberto chu a lo hre hne ve hle kong te chu han ko muin
an in omna chu an thil nga zung zunga Celeste po chuan chu nu hne na chuan lom thu an thrila chumi hnu chuan akal ta nga la Roberto te po chu a thuam hnoken tu te chu po na chuan lo chopin taxi chu an pa fathum chuan an lo ngak thropa abe ka tang chuan lekha thon chu anu han pe in nu ka thian nu chuan in minron zon ngai ka ringa minron zon huna chuan he lekha hi lo pe ang cho an ti a anu po chuan ole ani chuan in itimio sia kalo pedonia ka fa padu tak tluang takin kalang chati in anu fa chuan in an han in ko a Celeste po chuan Roberto te chu a zawng zela ra khata tang chuan Roberto te in thla tur chu awa mu a taxi abula chuan alo ding ve me bok chuti lai chuan Roberto chuan a thuam hno chu motora chuan a hlang ran meka chu thila mu wang chuan Celeste chu a man mo hle mai chuti lai chuan in Roberto chuan in a thuam hno chu motora chuan a hlang zo ti ti to a abula chuan apa chu lo ding in apa chuan in motor hnung chu an khara chumi hnu chuan an pa fa chuan an in ko a chuti in kuan hnu chuan Roberto chu motora chuan lutin motor chu akal ta ngala thei pato pin Celeste chuan in motor chu an zuya Roberto chu a au zui lom loma ma se Roberto chuan engma hrebok silo Celeste chu a beidong ta hle a chulai kongpui a chuan a thu hnuka Roberto chu a orol top chuan han ko ma se Roberto chuan aron thredia silo a beidong lu tuk chu motor kongpui sira chuan han thu in a hnuwa chuan in ngai to chuakin Roberto te in lam chu apan ta a chuti lai chuan Roberto po chu motora chuan chuangin Celeste lir chu angai to a an pahnia an thalak dun chu a en wanga Celeste chuan ama chu aron pan chu aring tlatani ron pan ta se anu khan a lekha thon kha alo pe nge yang empty engma reng chu Roberto chuan a resi lo in chunga chuan Roberto nu le pa te chu lutin apa chu akal masa a Roberto nu chuan Roberto lekha thon chu han en wangin eng tak je kang mo ti pa in do kana chuan a da deuh maka room lama chuan akal san ta daya chuti lai chuan Celeste chuan Roberto te in churon thlengin kongkhar chu an kik data thalak chu an en ne wanga chumi hnu chuan kongkhar chu aron hon mai lo wang chuan an kik le a an hu rei vak lo an ngak le a chumi hnu chuan kongkhar chu mongcha nga ron in hongin Roberto nu ngei chu aron daka enge ni boi du ti in an zota Celeste chuan Celeste ani thule Roberto omna hre du thu chu nu hne na chuan in an hril nga zung zunga chu nu Roberto nu chuan eng tin moi tia Roberto mo ani chu na thokina kalbok di tolom an ti a Celeste chuan ni e ni ka ring reng ani motor kha kanang man lova an ti a Roberto nu chuan inang manang ti chu ka va hlau zok ve ka fa pa hiron ti boi to suang che ani chu nu pui thadeu ka nei ti dor ani ani hi ron ti boi to reng su ti in chung lam chu apan san ta de kongkhar chu akhan nan maka kongkhar khar lo tu chuan Celeste chuan Roberto nu chu ngenin kongkhar chu anam tranga Roberto nu po chu ron dak sok le in ka sei chi hrem ka fa pa hiron ti boi suang che akal na ka hrelo ti in kongkhar chu akha le ta mak mai ani na taka chuanin apa ina hno chuna chan hi abial panin an che chual wangani apa hne na hrilin arai ni in apa hne na chuan asoya apa thinrim chuan an ina tang hian a hno chu pha ani ma se abial pa nu le pa hne na chuanin eng ma chu asoi ngam bok si lo Celeste chu abeidong zual le mai ain khana nei chun Roberto la in mundanga akal san boxi anu lo chan dan chuan ati beidong zual le mai in lama le don se in hona tur engma ani boxi lo chulai muna chuan thing chung chuan a trap zoya Celeste malam hun tur hi eng tiang takin om zelang mo video kan en chum som zel don ni o Roberto nu in chunga lu chuanin lekha thon do kana ada chu an dalia Roberto chun a chunga eng tak je kang mo he lekha thon ni ani kha ka pe don lo shrim ti pa in lekha thon chu an honga chu lekha thon chu toite an chira ma se chir po chia zo lo chuan he lekha thon hi ani hian a mu don lo shrim chir po ka chia zo pe lo ni Celeste ngai hi ni hi ani ngai kha ni hi ti in lekha chu a pot clear sok mai chu tia pot clear zon hu chuan lekha thon chu bol lo bo ma apai ta mak mai Celeste chu lungai takin chu lai ko clear a chuan akal naka pan tu ber po shelawani chu ti lai chuan Roberto po khohar takin airport a chuan ama chau chuan ate ruka
chu lai vela mi hring reng chu a mel hriat tu man la om si lo a thon ho bom chu nor le chuan a nor zela a hmangai le a du ngoi selias chu anu te chuan an lo chan dan le an lo ti dan reng chu Roberto chuan engma reng chu a hre si lo eng te ka tak chu thil chu hre chuak ang mo selias chu amang ang hle a amang ang lutuk chu a poisa nei chun chuan zu lein mun pakhat mun frian rel deuh chu panin chulai hmuna chuan azu lei chu inin atrap homa a hnuah chuan amu hil tamaya chuti lai chuan nu pakhat mahela ran chula chuanin selias chu aran hmu a man hmo takin selias chu ron kovin nula engei an ti in selias chu aron tung tho wata selias po chu aron har ve maya ma se ala zoi hle mai selias nei na chuan a chanchin te chu a zot ngala ngatinge nula hiti om ti in an zota ma se selias chuanin ka be dong emani engma men zo su ti in mahela ne na chuan an thrila mahela chuan a mela tang chuan chu nu chu a khongai thlakin anuna be dong hle ti a hri a buite inuna be dong ani mo enga tingai chanchin hi milo filte ti in selias nei na chuanin an zota selias po chuan trap tau chung hian a chanchin thengkha te chu a lo thil ve zunga apa ina hno chu awanga helai hmuna abial pa te in aram pan thu te abial pa chu mundanga ajin chu thu te anu in alo chan dan zong te chu mahela hne na chuanin an rila mahela chuan a khongai vel hle mai tuna chun pan tur bera nei lo thu te ina hodon se ina nei lo thu te chu mahela hne na chuan a hril tel boka mahela chu selias bula chuan han thu in e khainula chu tiangin lungai ma ta che ke hi fanu pakhat nei kan ni a idu chuanin kan inai lo om theyang ke hian ran ka vula a thei angin nangin ipe chuan min puidon nia anti a selias chuanin chu tiang ang thil ke hian kala tingai lova ma se kapi i phal chuan in ina chuan min om tiro anti a mahela chuanin asam chu an chu sak hawa e idu phot chuan iron om don nia kan ina ka fanu nen neiin thok du nanga a thei ang a om ang te kan ei du nanga kan ei tlang anga ka fanu po alom motang thian kom tur nei chu ti in lokol ro le ti in selias chu an kai thowa selias po chu thutna tang chuan tho ve main nu thlan tur dang hre hek lo le mahela chu a zui ho ve ta nga la selias chu mahela te na chuan omin hlimpo a hlim ve sot le a athiam ang te thokin ran te po a enkol pui ve a nikhat chu selias chu institurin luya chuan akala abula chu midangan om ve ti reng chu a hre haulo a hnunga tang chuan mi pakhat hianin selias insulai chu alo en thlakiawa selias chu engtina motak chu ti atumani chupa chuan sonu chu ka mi I zawng takani ka hmu ngai vakani lowa engtina mok ka ve belum lam te ang ti in selias chu a hnunga tang chuan a ve thena selias chuanin a hnunga midanga rong kal ti reng rasilo lui luang ri ombok nen thom eng ma chu a hrelawa mong changin chupa chu selias bula chonong kalin selias chakdewa chon aron thuwanga nula ka hmu ngai vak poini lo khuilai mi ngei ni a ti in selias chu aron nel ngal hle mai abinga te chung khoi sak chu antuma ma se selias chuanin alo du ozong lo mai min khoi reng su ti in allo nara chupa chuan selias chu ala zuam hle mai selias chu an nui varvara an hnuwa chuan a thut na tang chuan mong changin an thowa selias chuan milpo alo mel thadu haulo ma se selias in rin lo lai tak chuanin selias chu a bo ta thut mai selias chu a tre ring hle a hnuwa chuan hantal chhok phutin chupa kapa chuan a tau vaka chupa na tel tuk chu chulai hmuna chuan a kun ngoi a chulai hun rem chang chu in selias chu a tlan tawata chupa po chu ron tho chuakin ron tlan ngalin selias chu aron ve wata chulai chu luidung nalani wangin selias chu a tluna sa hle a chupai ro chu a kal thanna ani wangin selias chu a zela selias chu man mo takin hankal ma sela lui kal ngai lo ti taka luidunga chuan a tlan chak thei lo hle a silipar chu chulai lui kam leipan lai a chuan a tlan san dei le ngal selias chu tlan zelin chupa po chuanin aron nang ti ngal maya nim kara chuan selias chu a tlan lu pui ropa selias chu awak ma sela chupa chu a tha that em awangin selias chuanin a hne ngang lawa selias chu a du lo chung chuan a pawngsual ta a chuti lai chuanin mahela fanu chu selias ngai ven turin aron kala luibula ron thlen chuan selias chu an ko vak vaka ma se selias chuan a chang the reng lo
angai thalo chu seles an zong kwal vela lui kam vel anin kwal chuan seles silupar ngei chu chirdu pa chuan a mutatlat mai angai thalo chuan niak chu a chui zela chutia a chuina lama chuanin engemaw thawm chu a hretatlat mai thawm dim takin an ngai thla a chutia angai thlak lai chuanin thawm chu ron hnai zelin an biru te a seles chu apong sul tu pa chuan in pakhata hian alo khungin alo phuar beta chu pa chuan seles chu anui so hle mai chuti lai chuanin mahela fanu chuanin ongkara tang chuanin alo bi thave renga chu pa mela mu chuan a thina rim zual hle mai kum khara tang chuanin thawm dim te in an luta atiang ken lai chuan a thei top chuan chu pa lua chuan a vovaka chu pa po chu a leta top mai hunte liam zela seles chu van doi thlak takin chu pa wang chuanin a rai pal ta hlau mai anau nei po a hun ve trep to a thei ang angin mahela te chung kwa chu a omna ni wang chuan a pui ve renga an ran vul te po chu han boi puin a pum te chu a por lian ve to hle a ni khat chu a na tho lain a pum chu a ron na zual tatlat mai mahela fanu chuanin man mo takin seles chu a ram boi pui nga zungsunga rampui tu avin apula chuan mi pa pakhathi lo kalin ani chuanin seles chu a rong kai tho ngala in lam chu man mo takin an pan ngala ina chuanin seles chuan naw chu han neiin mahela chuan a chhar saka nawa nei zo chuan mahela chuanin seles bula chuanin hanta in seles chuan ama du dan le adu wang re nga rai ni lo ma sila fa an nei chu a mangain alom hle a mahela tenu fa po chuanin thataka anei thei chu an lom pui hle mai hun aliam zela seles fa po chu an le kang dewa seles chuan in lo na te chu an zong le tanta a khopui chunga te chuan han kalin dora te chuan in lo na tura omlo te chu an zot kwal vela ma se chu tinga naw pom chu dora chuanin in lo tur chuan an lo du haulo a dil na apiang te chuan an lo nar zela e nang chu naw pom ni sia he ting ang nang liang naw pom ha tho tur chu helai hmuna hian na omlo ani ti in an lo nar zela seles chuanin naw om tu ka nei tholom han ti ma sela naw pom tata wang chuan an lo nar zelani seles chu beidong du lowin mun ran rana chuan an kalkual zela ma se dor ngak tu ten an lo chan dan chu alo in ang put mai seles chuanin beidong du chuang lovin afa chuan an tan house ana siam sak lo tur thu te chu an thrila ma se an ni chuanin chu tiang ngo chu an ring thei bok si lo an huwa chuan kal zelin in sakna mun hi awatlenga afa chu apokin apota topa chulai hmuna chuanin in saklai en kol tu pa chu awako vaka kapu ka bedu lok cheni antia chupa po chu lokalin seles chuan in lona adu thu te chu pa hena chuan an thil zunga work supervisor chuanin nang liang me chetan elai hmuna na tho tur awang om e mi pa hlirin helai hmuna chuan nan thok thina lom nang chu naw pomi ni boxi a awa boi thla kom ve antia ma se seles chuan a har sana zong chu pa hena chuanin an thila chupa chuanin seles chu a lo khongai vel hle mai an hnuwa chuan a engpo ni sela naktu ka na thok turin ron in ring ve phot mai te naktu kai tho dan zirin an hnuai om dan chu ala hrilang chu naktu ka ni chu o ti in seles ni na chuanin na thok tur chuan ati ve ta chu thu seles in an hria chu alom hle mai chupa hne na chuan lom thu an hril zunga atu ka akal ngei tur thu te chu hrilin lim takin in lam chu apan ta nga la atu galo ni a seles chu chulai hmana chuan na thok turin akal ve ta ngeya chulai hmana na thok tur badang lo om te chuanin he nu hi helai hmana enge ron ti don le kan pu khan helai hmana in hlo phal tak tak mi le mi pal hir kan nia kan tha ang tha nei ve lo chuanin a ha ve khopang le kan en chin photang chu ti pa in an ha thona tur thuam no chu an in thlak dun sok soka chuti lai chuan ambula chuan work supervisor le seles chuan an tho tur te chu an lo in zunga work supervisor chuan seles ni na chuan heng lai vel zung hi clear ve ka ngai ti fel ve ka ngai ni nangin ilo thiar fel ve la ngai ya chu voina in na tur chu ni mai an ti a seles po chuan ole ka pu ti in thu oi takin an changa ai te te chu handa in na tho tur a hril chu a thok nga zunga chuti lai chuanin mi pa ho chuanin seles chu an lo la thlirenga so nu so rin aina taimak mel tuna ron thok thar chu a chenghal bor ania mi pa ang che ni don so enge anzel don chu kan la hriang chu ti in an hril su a seles chu taima hle mai
mi pa in an tho ang chu a thok ve zel ma ti mai tur ani a an simen ip te chu a pu zo ve vek le ngal ri tak tak te cho in han pu ma sela a mela chuan ha mel chu a pu lo hle le ngala chu tian ha tho lai chu work supervisor chuan in a lo mu ve renga a mit chu atlung hle mai sele chu han ko vatin e khai kha voin chi thok tha hle mai naktu ga po iron thok le donia antia sele chu han ding ngalin naktu ga ron thok le ta takang mo antia work supervisor chuan o iron thok le donia ka ti chu kami tatlung ani in ha tho dana hian antia sele spot chuan ichunga kalom hle mai antia an pa ni chuan an mingte in thrilin an han in chibaya chumi nu chuan sele chuan a ipte chu la in lam apan ta a atu kaloni a sele chu a nangaya bok chuan kalin mi pa pa ni te chuan rora chu lotin sele chuan in nor lir chu an nora an ni pa ni chuan in an lot khat phian le ngal mun ko du an dai kai don chuan sele chuan in nor lir chu a ti tlu trepa a rora phur chu a ti tla thena an ha tho pui mi pa te chuan in kha mi pa tho ang chu i thok theilo ani kha riti ti hle kha mi pa tho thei zong zong hi mei che hian in thok theilo ania antia pakhat zok po chuan in voin ba ki hilai hmuna hian thok to lola tha ang antia sele chuan in lot ri dil tu kan ni kha ke in kalot thia nangnin mi pa in hi in ti thei zo ka lom ti in an lo chang ve a chuti lai chuan work supervisor chuan ron mu in nangni kha ngatinge a tharung ngai jok mei chen ti tir ni ani kha puita cheu ti in aron hawa ani po chuan pui turin an kal ta ngala chutia an hathok chu chhun chol hun a lo thlen chuan ani pa ni chuan sele chu mei che mai mai ni lo ti chu hria in an betlang nel so hle a an ei tu le in tur ken te chu han pe in pa pakha jok chuan in nang hi mei che na rani ni lo to pa ni hi mei che na thok thang tak ni hi an ti a sele spot chuan in thok thang lu tu chu kan ni lowa thing tlanga om thrin kan ni a na chu ka thok ve na sa thina lom ti in an hne na chuan an suya ani pa ni chuan sele chu an fak ve na sa hle mai an pathum chuan an in nel sot hle a chuti lai chuan ambula chuan work supervisor chu lokalin voina ta chuan tok mai ro se na in thok thaboka naktu ka ahun nga ya in lokale mai donia vo in chu choma chu ni mai ro se o anti a chuti lai chuan sele chuan in work supervisor chu han be rangin in sakna man ro hlui thren khat an man du lo te chu an dila chumi pa chuan in adin mun zong zong te chu work supervisor ne na chuan an thil dap dapa in lua tura nei lo thu te mi ina om ve mai thu te fapa nei thu te om rana du thu te chu work supervisor ne na chuan in an thil zung zunga work supervisor po chuan in chu thil an thria chuan in sele su akhongai ve hle mai ani chuan in man ro hlui thren khat ero hi chu kan la mang le du anga ma se kan man du lo tam taka e du chuan mang don nia antia sele sport chu alom hle mai sele su in lama chuan hon to in a in bua zawa asam hu te chu an ti ro vela chu ti lai chuan in mahela chu abula chu nong kalin mahela hne na chuan in nu i hne na hian in soidu ka nei ni antia mahela chuan ka hria alom i seitum chu ka hretlang vekani antia sele chuan in nui chung hian nu in hne na hian hun rei taka to mangai takin nangnin min en kola in chunga po kalom em ani ma se ka fapa nen hian rana hun toin ka hria chu nang hian min phal sakla ka ti ani he thil hi hre takin in hne na ka soi ni chu o antia mahela chuan in chu tiang rel ru chu ilo pu ni mo ka van ngai don che ve ti in anu fa chuan an in ko le te a chumi nu chu mahela chu ron tong chuak le in ka fanu nang hi ka fanu pa ngai ang tak takin ka ngai in ke en che a chu tiang ang rel ru ipu chu ka dem hau lo che nia idu ang ngei chuan in chu isa anga heng kan ran vul thren khat te po hi kan pui chu don che ni e zon na tur mu mali nei lova na I thok thei ti chu kan hria ma se ran hi I en kol then ve chu ngai ni ke ni hen kan en kol seng big lova chu hriala ka soi hi pomang che du ang che min hial reng suang che bo I ti in seles ne na chuan in an thil nga zung zunga seles po chuan ngun takin mahela thu soi chu alo ngai thlave a nu I chunga hian kalom lutuk nangin min mangai zia hi ka hria ka thin lung zong zong in nu angin ka ngai che a tin chu mai ba ka min mangai na hi ka thei hil top lawang ti in mahela ne na chuan an soya mahela po chuan in seles chu a mangai thu an hrila hunte akal zela seles po chuan in dan ngei chu thra ti in a in mun tur chu sam fai phot anga ya wangin sam chu atum ta a
naw pok lai la chu a lo tap zel le nga la naw chu han o in boite elai hian in kan sa anga chumi tu chu voina inu hian ka sam phota ngai ni chu wang chuan lo tap reng reng suang chu o boite an ti a chumi nu chuan a in mun tur chu a pan ta nga la in mun tur a thlen chuan in nim chu a lo bon hle a nim chu a thei ang chuan an sam fa ya chumi nu chuan rangwa a in chung tur te chu an clear rang le a in ban tur te chu han chawin na tak tak chu a thok tran ta a ama mai chau chuan in han sak chu atan thei ani bok si lawa a in lo na a khol ve chun chuan in lo fa te an chora ama po chuan a thiam angin na chu a thok ve zela chuti lai chuan a fa pa monitor po chu a lo tap ve zel bok nen oi an langai le thul nen chulai hmuna chuan ni tin hianin insa hian akal chu ani ta topa a fa pa chu a roi ve zia bok chuti thok reng ta chu in chu an pum ve thei ta maya banga chuan rong te hnoi Celestian an lua thei don nai to ti ria in a phur sot hle a chulai an in rong tur te chu mi anga moi ni lo ma sela ani tan chuan a moi hlia hlia ani han kal pia dewin an in chu an clear wanga a lung chu a oi hle mai a rong bur chu a ke bula chuan an da te te a fapa monitor han oi pa chuan in an in chu moi ti tak le lung oi tak hian a thlir renga Celestian fa po chuan in chu lo lut to in chu nuamati ve hle mai hunte aliam zela afapa monitor po chu kumsom an ve nu meu chuanin a lo lian ve to hle a chuti lai chuanin abiel pahma saber roberto chu school zitir tu chu cholsanin medical lampanga akal ti reng reng chu Celestian a re hau lo bok nikha chu monitor le Celestian an thlai thar te chu bazara dora chuan an pedona monitor chu a phur lo hle mai anu chu an kowa nu ka phei khok chi phi hei a chevek ania an ti a anu po chu ron letin a fa pa phei khok chu an ena boite kan thil hral nai na dai chuanin i phei khok chu kan lei donia bazara kan kal photanga kan thil hral hi kan hral that chuanin i phei khok chu kan lei em ang an ti a monitor po chu anu tu soiwang chuan alom ve le mai phur takin anu chu zui rm tv a anu nen chuan an han ko awong vonga chumi nu chuan motor chu lo hakin motor local chu an han phar dinga motor a chuan chuangin bazar lam chu an pan ta nga la motor a chuan dar car level an chuan nu chuan bazar chu thlengin bazar a chuan dora an thil hral na thina chuan an han luta chu nu po chuan lo dor ve ngal main paisa te chu an han in pe a Celeste po chuan in chu nu hne na chuan lom thu a hril mol mola chu tia lom thu te an in hril zon nu chuanin bazara an chome tu te lei tu chuan an nu fa chuan an kal ta nga la bazara chuan han kalin monitor chuan nu hne na chuan nu helai hen kalo ngak mai ang che an ti a anu po chuan ole lo om rang che o an ti a monitor po chuan in a bucket khai chu han thutin anu chu alo ngak renga anu chu rei ti deuh hlek to a an hoya an kalpel to phei khokka amu chuan phei khok chu a i de ta thlat mai phei khok dor lampang chu an en wanga anu chu an thlek le thul anu chu lo chu mai lo wang chuan phei khok dor kal chu atum ta mongchang en phei khok dora chuan kalin phei khok te chu pon atang chuan an thlira moi ti hlom hle mai a hnuah phei chuan phei khok dor chunga chuan lutin dor chunga phei khok chu ti zo zai an lo in rem throt chu moi po ati hle mai chuti lai chuan Celia chuanin a thil le te chu dor hak tu pa hne na chuanin an buk tir meka dor hak tu pa chuan aman zate an chut mol mola chumi nu chuan aman za chu in hrilin Celeste po chuan paisa chu an pe a Celeste po chuan paisa kir chu alak nu chuanin a thil le te chu han siam remin dor atang chuan a chuaw ve ta nga la chutia dor pon an chua chuan a fa pa monitor chu a mut hau lo mai a bul vela te chuanin an hoi kual vela monitor chu an ko vak vaka ma se monitor chuan a ko chu a hre thei de lo mun fana te local takin ti in dor san te chu an en kual vela ma se monitor reng chu a mu hau lo mai monitor lu na dor po chu an mo tak chuan atlan pel mai monitor chuan phik hok chu a chunga chuan mu nom ti deuh hian a lo thlir renga a hnuah chuanin anu lo chhuat to ringin dor po na chuan an chuaka dor dang te chu thlek le du veu ma sela anu kha angai to ve tlatani anu omna lampang chu apan phei ve ta nak naka chuti lai chuan dor ranga chuanin anu chuan ala zawng kual zela ma se monitor chu a mu thei ta reng lo mai Celeste chu a be dong hle a
monitor po chu anu in lomhak tura ti na bula chuan avakal le a anu dolu na te chu an thlek dak daka ma se anu chu a mu ta haulo chuti anu mu dak lawa chuanin khoya nge anu chu o a ti wong wonga seles po chuanin ami mu apiang te na chuanin afapa chu an mule mulo te chu an zota ma se tu ma chuanin afapa om ang reng reng chu an mulo akal na lama chuan mi pakhathian motor hi alo chang meka chupa chu amorani amor ne na chuanin ka fapa ka humi alo lai vela hianin mi pano pangkum som mi vel alo kal mi lem antia amor chuan a mulo thu chu alo hril ve maya seles chuanin bazara kangkala ani nen chon kanin lo tlat maya razung kolna satolo tukani antia amor po chon apoi hle mai kalo mlo reng reng antia amor chu seles chuan akal san ve ta maya amor chon seles chu akhongai mel hle mai monitor po chuanin anu luna dor chu an thlek le dek dek thina ma se anu chu a hmu tak mai lo wang chuanin akal le ta maya anu chu chulai vela chuanin hanzongin anu chu an ko vak vaka ma se ani po chuanin anu chu a muta reng reng lo anu chu tiangai vela chuanin han kowin a zong ve vak vaka anu fa chuan an in zong rei dun hle mai khothim tleng chuanin anu fa chuan an in zong duna ma se an kalna lampang chu a in ang tlat lawani seles chu afapa mu mai lo wang chuanin alungai le a fapa chu khuya nge kalti reng reng chu a rasi lo ruala chu asur cher le ngala afapa chu angai tu azul le mai beidong takin thut mun ram chang lai chu panin a thut ta topa chu ti lai chuan amara chok chu ni hliap khum chung chuanin aron ho ve meka chu ti kong sira seles lo tap chu an mu chuan a khongai hle mai an kalpel suka ma se a mu ton hu anga ti lat chu mi nu chuan han ngai to wangwangin amma a afapa jong tu kha ani ti a rachuaka chu ti lai chuanin an pia deuh hleka chuanin monitor chu step a through in alo trap ve kewa anu chu azong beidong to tak zet setani chu ti lai chuan abula chuanin amor chu aron kal ve meka amor chon chu ti me pano pang han trap ringot chulai lo om an mu chuan aron pana monitor hne na chuan boya ngati khalai munai trai tha ni ti in monitor chu an zota monitor chon trap chung hian anu ka zunga anu ka mulawani antia amor chuan khoyangi nu chu kala ti in an zota monitor chon bazara kangkal duna kan in lowani antia chumi nu chuanin momor chuanin lokoro inu omna ka ria antia monitor po chon ani mo anu omna chu ise tak tak mo antia amor po chuanin osi e solei sona omalom antia monitor po chon amor chu azui ve ngala chuti lai chuan lungai takin seles chu alo la trap renga an pia dewa tang chuan han thlirin monitor chuan anu ti in an kowa seles po chu lo ding vatin an pahni chuan in panin an in ko vong vonga anu fa chu an in muto don lo mon ti nuwa chuti an han in mule thei mai chu an lom dun hle mai amor chuan bula chuan local neiin inu fa chu kalom pui hle mai chu enge bazara chuan in ti hrum hrum ti in seles chu an zota seles chuanin amor hne na chuan kanu fa hian hilai hmuna kan thlai tharte kan zuara ani nen hin kan bazar duna helai hin lo om lok ro ka ti lain min lo kalsana kan pahni hian kanin hlo ta ni an ti a amor po chon ani tak chu mole ani chon thingtlang lammi in niang mo thingtlang lammi ni phe chuan tuna hona tur om to om silawa kan ina zanin churon rekula eile in tur te po kan nei hnemania in rila tram to ngotang kan ina lo om mai ula zanin churon rek mai ula naktuk lama in kholama chonin hole mai dona lom an ti a ani na taka chuan anni nu fa hi a khongai ve le ani seles po chon du than tur dang chu a hre lo wang chuanin zui mai chu an duwa in ina te thingtla kan ni hle nem e kan thuam no te hi a hu vekhi ti in an dial ve a ma se amor chuanin e chu tianga thingtla le tlak lo tu ma ka tle rangai wania kanina chon indu phot chuan zanina inon rek theyang ka soi to ang khanin in kholama chuanin hodon ula motor zan in anga chon in muto mi elawang antia seles chuan nia isai di khop mai riana tur kan nei mi elawa kein hodon nila ahlaro puisi antia amor chon ka som na chu chu pom mai ro lokal ro le antia seles chuan ala hre ve hle maya an hial deuh nangim amora ro chuanin in thlashung su ka ti chu kan ina phe chuan tun din hmuna chuan keima che ka khosa ani ka unaw nu hi mun rana om hria zaina chuanin kan inai lo riakanga naktu ka in ho mai dona lom antia seles po chuan monitor hne na chuan boite ani chuanin
kan riak mai don mi ti in afapa chu an ron dera monitor po chon onu ikal mayang miang ti in anu chu alo hril ve a amor po chon kai fa pa pon du kha local ru kang ule ti in am bucket chu an la a chumi nu chon sele se monitor po chon in an thil khai te chu han khai in amor chu an zui hota a amor te nan then chuan in an han in ru hola do kana chuan in chang chu an da run mai amor chon an ming te chu an zota amor po chon a ming te chu ang thil ve zung zung boka chuti me hriat tina te an nei zo nu chuan in an chan chin tlang pui chu amor chuan an zota seles po chuan an nu fa chan chin chu han hrilin amor chuan seles nu fa chu a khongai zol le mai helai muna inrom bazar chuan in kan ina hin inrom kal zia thin donia eile in tu chu kan nei tu nai chu ka tilawa a ang kan ei tlang thin donia an tia seles po chuan lom thu te an thril nga zung zunga an huwa chuan amor chu ron tong chol in e khai kan ti tuya talangin hei kan chang ei tur te po kan ei hleinem kha chang te kha e bor ro ti in seles le monitor ne na chuanin an thrila seles po chu anui var ichunga kan lome ti in lom thu chu an thril non le a chumi nu chuanin chang chu e ro ti in amor chuan an ti a seles po chuan afapa monitor ma chuan chang chu an da naya monitor po chuan alo ban rang le mai chumi zan chu amor ina chuanin seles nu fa chu an riak tange nge a zan alo nia atuk aloin her chu meu chuan amor chuan ro ran are le tatlat mai a chan chu seles chuan monitor chu phekhoka nei that lo wanga bazara phekok le atiam thu a hrila wangin amor chuan monitor chu phekok le sak chu atum tlatlata monitor chuan phekok adu zong chu han muin hei hi ti in athlang chata amor po chuan in a phekok te chu an bun tir vela monitor chu alom hel le mai adu zong tak ani wangin amor chuan monitor chu phekok ngai chu a le sakta a chutia phekok vel an lei zo nu chuanin mundanga chuan len kho thon puya chuan somin pa ka chuan an leng howa seles le amor chu an in kai riala pi pu ate chuanin monitor chu wain an han then dun vela an in potlang hlom hle mai hun tel yam zela seles le amor chu an in kom ngai sot le maya amor phe chuanin seles te na te chuanin han kalin seles te chu apui thei ang chuanin apui ve zela an bong te zor te po chu bazara chuan a zor pui ve mai zela seles po chuan amoran chu tiang khopa apui wang chuanin amor chu angai na sot ve le mai ani na taka chuanin amor hian seles si angai zong to reng hi lo nia amhangai thuero chu seles ne na hian ala thril ngam mi alawani ma se chu tianga anin zui ta ka chuan anin kara chuan engemaw chu om ti chu an thredu na a soi chuak tu zawng ni chu an thre ve ani an thil zorna man te chu an lak nu chuanin dor tang chuan an chuak le ta a huna kal zela ni kha chu seles le an then om nu fabiana chu an ti du na an pahni hian in kom ngai takan ni seles chuan a chan chin zong chu fabiana hne na chuan a hril fai veka amor chuanin a hmangai mia hria thu te po chu a hrila fabiana chuan ani mo chu tiang chuan a pui thin chemo ani chuan pasala tan chuan awat hadon ve so reng su an ti a chu ti lai vel chuanin seles po chu a lai ti dera o ani chu mi hmangai thu chu engmala soilo ma se kanin kara chuan omin ka hria an ti a fabiana chuanin ani chuanin ami pa zok chuan ala ron sui chuak nge yang nang poni du ni chuanin ifapa nen hian a hmangai chu ni chuan thla reng suang che itan chu kong ain her chu na pon mai thei sin ka du sakpui che ni chu ti im a thian nu seles chu a hril ve mola seles ro chu angoi renga a ril ro chuan thil dang dei om hria fabiana chuan seles chu han khoi velin engi ngai tuwa an ti a seles chu an nui suka chum nu chuanin ka ngai tu chumo ka bial pa ma saberani ka ngai tu ani a ming chu robara to ni a thla kan la duna ti in abek chu anjena abeka zen nu relo te chuan thalak chu aram phor chuka he thalaki ka kalna pinga ka pai rang thina ni antia babiana chuan khoi mo ti in thalak chu an ena hi ani chuan ibial pama saber mo ifa papa chu ti na emni antia chutian zota ka chuan seles chuanin fabiana hena chuan afapa monitor chu roberto fangai ani thu te chu an thrila midangin an pawngsual thu te po chu a hril fai ta veka midangin an pawngsual awanga rai ani lo zia a riat chen thu te chu fabiana hena chuan a hril vek mai fabiana po chuanin seles chu alo khongai ve hle a
ma se tun din hmuna chuan Roberto chu a omna an hriat miu lo wang chuan amor chu ngai zawng mai tur chuan ati ani Celeste po chuanin amor hian voina in hmu pui turin min soma ani chuan I thu angin ka kal don ani anti a Fabiana po chuan ole kal ro ti in Celeste chu a kal ta ngala Fabiana chuanin Celeste kal hnu chuan thalak chu ngoi reng hian an ena an pahnih chuan in me chu ati dun hle mai ma se Roberto chu han zon pui dan ngai na vak chu a hreder silo an in tiam lo kang ngein Celeste le amor chu mun pokhata hian an in mua amor chuan Celeste chu nupui ta na du thu chu Celeste ne na chuan an thrila Celeste po chu a lo hlom ve hle mai chutia amoran nupui tan a ye lo thu a hriat nu chuanin Celeste po chuan amor chu a du thu a hril ve ta nge a an pahnih chuan an hlim dun hle mai amor chuan Celeste chu akuta chuan han fuapin in nei chu an tumta a an pahnih chuanin chulai hmuna chuanin in hmangai takin an in kwa dun vongvonga an in nei hun tur po chulai hmuna chuan an ruat felta ani hun kal zela an in nei ni chu a lo thleng ta ngei mi le an pahnih chuan an in nei ni chuan an moi dun hle a pastor chuan in nei tirin an in nei ni chuan an hlim hle mai alom pui tu te po chu an thanem ve hle mai a Celeste po chuan chu tianga ama nei du tu an hmu mai chu alom ti a hriat hle mai Celeste amor te po chu tluang taka in nei zawin Celeste nu fa chu an ma ne in lo hrang an ne wang chuan an thuam hno te zong ne na amor ina kal chu an tumta a amor po chuan an thuam hno te chu han lak puin an bor ve hle mai amor po chu a phur hle a nu pui chu tianga an nei thei mai chu a hlim hle ani chu tie thuam hno pon lama an thiar chu hlan chuanin Celeste ro chu in chunga chuan lo thu in a thuam hno te chu an lo thlep fel ve me ka phur takin abula chuanin amor chu ron thu in Celeste chu a lo ti pui zunga ma se Celeste ru a ro chuanin thil dang alang thei ta ho lo amor chuan Celeste ne na chuan nga tinge du tak even ngui ve I hlim mel uriaw in ka hria ti in an zota Celeste chuan chu tiang lam ni lo ve kan in helaya kan nu fa ri ta kal lo to na hi kan chu sa ngai ta mai sia he in hi keima kut koi ve leo lewani a ka ngai ve don e mani ti in amor ne na chuanin an sia amor po chun he in hi italan reng don alom kan valat lo zo don alom ikal chu san nen don leinem kan ta ni don alom lungai ma ta che loko ro phu takin sota kan kal photanga hilai te chu kan jin le fo don alom ti in anupui ne na chuanin an thil ve nga zunga Celeste po chun chu o malo ti pui ve le mai amor chu tong chun zum zelin he tianga kan in nei nu luka ingui te chuanin anuam nang ti in akute chu an fo saka chu mi nu chuan thom no te chu han khungin Celeste po chuanin an lo ti pui zunga chu ti an khung fel nu chuanin amor chuan chun thum na khung fel chu pona chuanin a khai chuk ta ngala chu ti pona amor chu nu chuanin Celeste chuanin a thingrem chu an thonga a thingrema aro hlu te chu an hai chuka chutia an hai vel lai chuan camera chu an la chuka camera an en chu a lung lena zul hle mai a mi thla chuanin Roberto chu a lo lang ngal chuaya an pahni a an in then dona Roberto na kal san dona camera a pek lai te chu mai baka an thalak dun an en dun lai te chu thalak chu amazon chuana mang tura ti lai te chu a mu a an huwa chuanin Celeste chuan monitor chu an ko vaka monitor ron lut vate ti in afapa chu a ko tur tura monitor po chu anu ko na wang chuan in chunga chuan a ron lut ve ngal vata afapa ne na chuan he camera hi kol thatla tangche nakin zela po hi itana tangkai tur ala ni mai thayania hi ipa in min pe gania chu wang chuan he camera hi iti chatura ni lo reng ka sei tong khan he thalak hi ipa in ama hrireng nana min pe kania kol thatla turin min tiani tuna chon hei pasal dang ka nei to a nang hian ipa chu ilazon chu ngei chu angai dona chumi tan chon he thalak na hi ala tangkai dona ni chu baka kan thalak dun ngei hi ipa izon chuna na tangkai don bok anti a monitor po chon olenu he thalak hi ka da thakia wangti in anu nen chuan an in ko a chutia anu ne na anin ko zo nu chuanin thalak na chu monitor chon an en le a ra atil hle mai Celeste po chuanin aro bom athingrem te po chu hanchin tra in pona chuan a chua san ta ngala
chu tia nu chuanin monitor chuan thalak ni te chu thala tur om ang deuh hian an mechinin an enchin vela chumi hnuah chuanin khopui lam amora in lama chuan kal turin an in pe ti ta a an thenam nu fabiana le afanu chuanin celeste chu anon thla ve a hun rei tak lo om ho to ni wang chuanin an in ngai man hle a chu tianga an ni khopui lama an pen tamai tur chu fabiana po chuan a ui ve le mai an pan hi chun chulaya in kom ngei bik an ni nge a angkal don nei chuanin celeste le fabiana chu an han in ko a chuti line afanu po chu akwa boka chuti lai chuanin monitor le amor chu an lo in siam mola anin siam zon hu chuanin an hnen lam chu rompanin monitor le amor chuanin fabiana te nu fa chu in thla nan an ron ko ve boka chumi hnu chuanin amor chuanin local rule kal tong kan tlai lu tu ka nge ti in motor lam chu an pan ta ngala monitor ro chuanin kal chu a hre ti a hriat le mai a chan chu a thian nu chu angai don le ani a thian nu po chuanin monitor chu ron leng fo tur chuan an cha ve a monitor po chuan ole karon jin thin don nia ti in motor lam chu apan ta ngala anin ngai ti hriat ta khian anin bye bye loba fabiana fanu pe chuanin a thlir ngam lowa motor da thalanga tang chuan monitor chuanin aron bye bye loba an lan thei chung chu fabiana tep nu fa po chuanin an thlir du na amor te chung ko po chu tlung taka tlanin an in chu an thleng ta a an ina chuan a unaw nu aria chu lo om te in an pani chuan an in ku angal vonga chutia in ku lai chuanin an hunga chuan monitor le celeste nu fa chu anon lut ve a amor chuan a unaw nu le an pui te hna chuan in mer thriatina chu an nei ngal zunga celeste chuan in akut chu hando pa in aria tingka ko ve mayang cho an ti a aria po chuan in tui lo mel devin celeste chu an chi bai ve maya chumi hnu chuanin thuthleng lam chu panin thuthlenga chuanin celeste nu fa chu an han thu a aria chuanin thingtlanga in om dan mai chuan heta in om theilowan o ti in an nu fa chu an vo ngal rengota monitor chuanin a hlo mel hle mai chumi hnu chuanin aria chu amor bula chuan han kal nain amor ka chhok lok dona ka thian nu hilai hmuna hena ron thleng dona ka ron foi ho mai thei ni o ti in amor hena chuan an rila chumi hnu chuanin celeste hena chuan ka chhok lok nge ti in an thril moi nai ve a aria chuan hu chuan amor po chu an bula chuan lo thu in monitor hena chuan icha vem boya ti in monitor chu an zota monitor lungleng ero chu a thungui ba reng mai zana lo ni a jing lo ni meu chuan aria jing tho chu choka lam aron pana celeste e rong chu lo bol mekim celeste aril tam le ril tam no te chu a lo zot ve luama aria po chuan aril tam to thu chu lo thrilin ni zan kamut lem boxi engma ka in mumal boxi lo karila tram tuk alo ti a celeste chuanin a e tur siam te chu han chop sakim kha e ro le ti in a ma chuan an da aria chuan e turan en chuanin a e chak lo mel he mai e tur chu han en wangin hetiang e tur siam dal ni ngai mi hetiang tui nai lo tu ka e pe lo ti pa in celeste lama chuan a the phei ta to pa chutia the phei nu chuan a kal son ngal de ya celeste chuanin mak chu a ti ru hle mai chu a thil the dap te chu an la a chu tianga a ria in a ron ti mai chu a ngai na chu a hrelo hle mai a thiam ang tokin e tur chu a siam ni ve si a hei ba ka siam tui chu a thiam to hau si lo ngoi ringin ple chu a la a thleng sil na lama chuan a kal pui ta ngala hun te liam zela ni kha chu celeste chuanin thuthlenga chuan puan hi a thui mola chuti lai chuan a fapa monitor chuanin motor chu thuthlenga te chuan lo khal kol velin a hlim ve le mai an chu lai te chuanin han kal kolin a motor nei chu a hlim pui le maya chutia motor hlim taka khal lai chuanin aria chhok tur chu lo kalin chutia monitor in thuthleng vela motor a lo khal kol chu a ran hau ta zeka nang no pang thuthleng te kha tikhan idi balange ti in an hawa celeste po chuan a fapa chu lo hawin aria chuan thuthleng vel te chu am beng fai vela ka soi chu hriam kha tiang kha abal duwa balakai du boxi motor khalna mun tur po ni lo an ti a celeste chuanin no pangala ni hi ti in an nial ve a kha tikhan lo chan hlek su ti in a chua san ta de ya celeste chuan monitor hne na chuan boite hrethiam ram ro kha ini kha chu a huat wang che ani hau lo wania ti in a fapa chu an nema huna kal zela ni khat chu celeste in su in a kong chu na ati hle mai ai suk lai po chu a in su lei theilowa
akong te chu an dom le thul arai no boxi nen chuti lai chun aria chuan suk tur chu aron pom nuka abula chuanin ada le tan hok mai aria chuan he tiang te hi isu fai lo thin tuk fai de win ka thom no hi sutong che isu fai lo lui thining ka riat ti in a an khum zeka akal mai dona mati lain aron le le a ka sei chi shrem nang hian su fai lo lui to me suang che chuti lo chu he ina hian I om rei hau lawang ka u nau pa hi midang ka nei tir mayang nang aya mel thra hi nei tir tu ka hrathegonia antia chumi nu chuan akal san ta ngala ngoi rengin sele chuan a thlir zui rengot sele su a in su zo chuan rong chu a bol chun zom le maya abula chuan monitor chu lokalin fridge chu hongin fridge apple chu e turin ala a sitting room ma chuan apple chu kalpuin thutlenga chuan a thu ve maya chuti lai chuanin amor leng chu ron hongin monitor apple e tum lai chu hanlak sakin hey choi don hai khatiang e reng su cho hi kantan chu na thajok hei te chu nakina choi khama digestion ta na thani ti in apple chu lak sakim anupui seles nen lam chu apan ta ngal de ya seles bulo thlen chuanin abula chuan han thu in hei hi lo e tir to su choi ma chuan e turani lo choi khama e chi ni hi ti in an frila seles po chuan karel trambatia araka alo lamai ni kha antia amor po chuanin ani tak chu karel tram ne ke po hi e tu chu peidon to em antia selection o ka pe trepe kan siama nge lo hak tram phram ro ti in e tu chu an siama amor e tu chu an siam sak sunga a siam sak zon hu chon amor hne na chuan e tu chu a peta ngala amor po chuanin annu e tu siam chu ti takin e ve a chuti amoran e turte ai zon hu chuan an room lama chuan a lut phe ve ta ngala selection amor hne na chuanin a u na nu che dan chu hril ngei tha ti in amor bula chuan avakal ta a khuma chuan thu in amor chuanin annu chu alo en renga selection thil hril du che ka nei nia ti in amor hne na chuan an soya amor chuan nge alo ti ve mai in selection I u na nu aria min ti dan hi hre om ka ti ni ke hi karai no boxia tin ka fa pa hi a hau reng mai boxi he tiang reng chuan he in chung om hi kan nu fa hen kan chepin hreom kan ti ani ti in chan chin chu an thrila amor chun o ko unaw nu hi upalam pang to ni a nang po hian I hriat thiam ve deuh chu ngai don ani nidang la hron ngai lo ani a che fel box si an ti a sele chun chu tak chu lom kan tan har sa ni an ti a amor chun a har sain ti tu rani lo kanu pui ni a he ina hian in khosatawa kanom dan chuan in om thiam ve tu ra lom ti in seles ne na chuan an thrila seles po chuan apasal chu chang thui lem lovin ole ni e kan in zir zel chu ni hi ti in apasal chu a chua san ta ngala hun te kal zela ni kha chu seles chuan chua thi alo not meka chuti lai chuanin aria chu lo hongin a thian nu ferika hi aron froi honga an pa ni chuan anon ti lut ngal bor pora ferika chu vuitam tak chu inalu to om takin aron tlang nel ngal le mai aria chuan seles ne na chuan in turan du thu chu an thil ngala seles po chuan athil no lai ta chu aman ruwa han khain ei tur in tur siam tu chuan akal ta ngala chuti lai chuanin aria chuan monitor chu kowin helai huna motor khal reng su so tainu bula vakal ro ti in an hawa monitor po chu akal ve ta maya chumin nu chuan an pan hi chuan ti rang te han sei dunin an chung ko chan chin chu an in trilani ber aria chuan an ni nu fakha kaning to lutuk an ti sapa fedika chu han in siam tra in ani khonge amor chu kal renga ti in aria chu an zota aria chuan ingak le lutuk nakena aron hong mayang ti in alo hril ve maya chuti lai chuanin seles chuan in tu churon la in an ti po chu an top chot mai aria chuan seles chu hanjuin an din til ren rona seles bazara inufa in kal lok ngai ni hei ka thian nu hi engmo chen kan ina hian alo omdona chome tur kan nei mu mal lawa chu wangin inufa in bazara vakal lok mai ta chu ti in paisa chu an phora paisa chu seles ne na chon han pe in leitur chu a hril nga zungzunga afapa monitor chu hroi ngei tur ti in helai hmuna chon hei in leng te kan la nei ria mi kholan nia ani no pangani boxi che dana thiam boxi lo chuwangin I hroi ngai ni antia seles po chuan ole alo ti ve maya chumi nu chuan in siam turin seles chu akal ta ngala afapa chu kowin lokoro le monitor bazar avakal lokang ti in anu fa chuanin an in kai chuak ta ngala
Celeste nu fan bazar lai chuanin Aria le Fedika chu an lo ti mola in tur te in chuanin an pahnih chuan an ril ru chu a in pawh dun hmel hle mai an ruah hmanna chu thadon riau hian an thaduna chutia ina Aria le Fedika an ti mol lai chuanin monitor te nu fai ro chu bazara chuan an thil lei chu leizo to in an in khai bor dun hle a monitor chu Celeste chuanin han fui molin mikhual an nei thu le mikhual mu laia moi lo taka che lo turin le nei lo tu chuan a fa pa chu a ril ve mola chuti lai chuanin a real le Fedika chu in chunga chuan la ti borin chutian ti lai chuan kong khari chu an thria a re chuan chu alu ho to niang ti in kong khar lampang chu a pan ta wata kong khar chu wa hong ngalin a mor nge chu kong khara chuan a ron lu ta zana an una chuan him takhian an in ku a apia tang chuanin Fedika chuan a lo thlirenga a hnuwa chuan Fedika lam chu rong kal phein amor chuan unau nu hi tunge ni ka van hrelo ve an ti a are chuan o Fedika ka soi khei hrelo mi in hne na ka soi tam to te reng nen tu na han hrelo te chuwa ti in an hrila amor po chu han kun niamin ka ti palutuk Fedika tu na mai chana ka mu ve khana chenia an ti a Fedika po chu thutna tang chuan ron thowin an in ku a chumi zo nu chuanin thutlenga chuan han thu in Fedika chuanin amor chu a in ti nei tu mel hle mai Fedika chuanin karin ai te in email thatak tak thalak a in email thani amor an ti a amor po chuan ka soi tum ta ke soi ni nang po thalak ai chuna taka email thade izo kolom an ti a Fedika chu alom mel hle mai chuta ron tong chokin ka tiang zelin tisu an ti vela chati lai chon aria chu ron rolin tikhan lo omlok teu solaya bazara ka vakal velok tiang anni nu fa kha ka ngai tur yau mai ti in amor hne na chuanin Celeste nu fa atir dan chu an thil zunga chumin nu chuanin an bek chu hanjenin apoi sa bek chu an la chok le amor hne na chuan tikhan thadewin una pa lo in kom ru o kawa chua san lokang chu anni nu fa kha ka wangai ven lokang e o an ti a pon lam chu panin kong khar chu a hong ta nga la chutia chu nu chuan Fedika le amor chu han in siam thasot sotin Fedika chu a zam lo nga hle mai amor mal chunga te chuan an thu kwal vela amor chu thlem thluk chu atum ne hle mai amor hne na chuan mi pamhel thatak chu in chiang ani thalak ai chuan ataka hin email tha chiang alom ti in nai se sata chuan an ena chuti lai chuan Celeste nu fa baza chu anon hong thuta chutia amor le Fedika lo omdun lai an mu chu Celeste chuanin enge omzi amor ti in a out ta tura an pahni chuan an ding rual thot mai amor chuan Celeste chu ko watin du tak engma thleng lawania ani hi Fedika ni a ka u thian nu ni hi an ti a Fedika hne na po chuan anupui chu an in mer thriat tir zunga an fa pa mani do po chu an thriat tir ve boka heng te hi kanupui fanau te ani hi ti in anupui Celeste chu an ku a Fedika le Celeste po chu in chibain ma se Celeste chuanin engtin ma tongkam khat ma hi achak chuak lova atu kalo ni a Aria le Fedika chu mun pakata hian thingpui in dunin Aria chana u nau pa amor chungchang bak chu a soipui le a an boina ber chu nupui lo nei to chu ni Aria chuan ruah mana sang te chu an hrila ti dan ka hria Celeste ru angin kan chuatir don ani ani hi akal chuahlanin ru ang kan chuatir dan chu om hrim an ti a Fedika chuanin chuting avan boi thlak om ve engtiangin nge ru angin chuatir theyanga an ti a Fedika chuan ti dan ka hria lom kanina ilo kalve photangai ni chu an ti le a Fedika chuan karon kal zak to e khatikhan min muto boxia Celeste entinge min nga yang ti in Aria hne na chuanin an soi le a Aria chuan o solai so ka in ve thoni a enge mai za le nangi za te chuanin tunge zak lo tur dang omang min ron zuila karuah man ang hian kan kalanga tha itingo tang ani hi a pasal hianin a hnawtchhuak hrimang an ti a Fedika po chuan ani vai chu tianga thleng lo ni vai chuan ke hi ka zaknon le don ti na ni mai an ti a an pani chuanin an in nui vara chumi nu chuanin Fedika le Aria chu an chuak ta nga la in an lu chia chuan Celeste nu fa po chu chuak turin an lo in ruam man chia Celeste on Aria hne na chuanin ka fa pa mani to hi bazara ka vakal pui lo ka nge ti in Aria hne na chuan an soya Aria po chuanin oleva kalpui ro ma se reilu tuk lo ulo in rei chuan in pai na hawang chu ti in an thril moi nai ve a chumi nu chuanin Celeste nu fa chu pon lama chuan an chuak ta a
chu tian chu vele chon aria chon kong khar chu a khar sok soka fedika chon kong khar kha zon huwa chon lokor le ria I che watang an lo hole watang ti in an man mo dun hle mai room chunga chuan lutin podo te chu an han honga podo chunga chuan tlereu te chu han ta in thuam no theng khat chuan in an han no le chu ba thil dang ti chu na tum chewani be khai te chu han hongin thil da na tur an zong chu ani ber chu be khaya chuan in aria poisa chu an han da le chu ti an ti fel nu chuan in sitting room lama chuan thu in engma ti lo ang chuan in an ti ngal bora chu ti an ti lai chuan in kong khar chu ron in hongin amor chu kong khara chuan aron luta chu ti aron lu vela chuan aria chu lungai mel te hian alo trap kewa amor po chuan a farnu chu ti trapan mu chuan makati hle mai abula fedika chuan in asam chu chulin alo nem ve amor chuan enge omje ria khati omtak ti in afarnu chu an zota aria chuan in amor ka poisa le katlere abode mai khuyange omang ti reng ka hrelawani ka zong na sel tu karuma po ka beidong to takzat zetani ti in amor hena chuan an soya amor po chuan avan mak ve ti in alo chang ngota aria chuan in pui te hian an la ni ka ring tlatani an ni hi thingtlang mi an ni an kholam panga thon tu te po an lo la ru ni ka ring ni poisa nen khan a om na ka hrelo reng in pui hi zote ti in an pui chu arin hel tu chu an hrila amor po chuan in chu tiang chu an ni chuan an ti ka varing lo ve o nang ni chuan in ring hel siamo an ti aria chuan irin lo thil hi a thleng thei dai ania mi song song herin tur ani hleinem thingtlang mi an nia an ni hian kho pui thil hi an ot em ti hreta che chu hrelo mi an ti fedika po chuan in amor I u soi kha dik chi an ti fedika chu ron tong chul in amor shem an ni nu fa ba khi ka ring lawani an ti amor po chuan in awan maktak ma se kalo zot don nia an ti fedika chuan in tuna po nan chuka kan bazar don an ti poisa po kha an mang man mai thei ni an man le man lo chu engma chu kan hrelowa ma se mai thei ka te ringot ani o an ti amor chuan angai na chu a hrelo zok hle mai nakin nan lo ho huna kan zot don nia an ti chu ti la chon kong khar chu ron in hongin monitor te nu fa chu an ron lut zan sana an pathum chuan an lo en thrap mai aria chuan in nang nu kha khuyange ka poisa le katlero zong zong ida an ti seles chuan angai na hrelo hle mai engtin na an lo ti amor chuan in ka u poisa le atlero hi abowani ruma kalang khoya ma chuan in da chiang ani ti in anu pui chu avo ngal khura room lam chu an pan tangala ruma chuan a bek te chu han chekin engma amlowa hei ka u engma a lo hi an ti aria chuan mundanga kan zonga ti in lukham hnuai te chu an haya bek khai chu avzan ruka chu ti lai chuan fedika po chuan in a lo zong ve mek bok bek khai velan hai hnu chuan in poisa hi an run la chuka hei ka poisa ngei chu ni hi an ti selesu alo phanasa hle mai kha poisa kha kala ka ni me lo ka dani lo shum an ti amor chu thinarim hle mai are po chuan ilak ni lo sek khata han om mi lawang an ti chuti lai chuan in fedika chuan in po do a tlereu chu ron la chuakin chung an hu phei chu amor chu a thinarim zual hle mai are chuan in nang hi karen hle na che rei to reng ani kamil lo na chan che po kha hetiang wang hi ania an ti seles chuan in sui thiam chu ala tum hle ma se ani pathum chuan an chil ron chu ani ber aria chuan in sui thiam tum lo la ni mai ila ni chun kala ti mai ro an ti amor chuan in hetiang ang nupui ka nei hi ka in chir hle mai he in chunga tang hian in chuak ngal tur ani ang hetiang otin moi nu oma ka una nu thil le ngal an ti seles chu arel ru an hle mai amor chu ron tong chole in nangni nu fa kha chuak ngal ro ka nupui tan ka du to lo che chuak ro ti in pon lam chu a ko kwa mai aria po chon seles nu fa chu an khumin ruk ru nu fa engatan makan ti lo chu chuak ro ti in anam chuak ngal noka amor chu lungai le thinrim takin khuma chuan a thua abula chuan in fedika chu aron thu ve seles nu fa ro chu an lungai dun le monitor chon anu chu athiam ang chuan an hem ve bok monitor chon anu chu nu thoro le kalang ti in an kai thowa chuti lai chuan in aria po chu amor te bula chu nong kalve in auna pa hena chuan amor ka ti reng kha nu kha in nei don pon nei su thingtlang mi chu nei su ti in ka hril che tu na hetiang kan thleng ta ni hi
mà sẽ bối tì lâu la chuộc tù đến ít to à thì khát chuan ăn chuộc vang vang mấy đó na lom lungai rẻ rẻ sủa ăn tì à phải đi cả bộ chuan in amor dara chuan lâu ko in lâu in là giấy lẽ mày chúng mình nu chuan in amor dara chuan in ăn lu chu ăn ngắt về về à ăn bụi tê chút tia ăn ngọt chỗ vàng chuan amor chu lung leng lệ à dù tê in sát tin thụt leng à chuan in lâu muzala cho thì lại chuan in unau nu aria chu abula chu rong kalin cho tia unau pa zurui melan mu chu makati hle mai amor chu an kova ma se aron har lok lo le ngal chu mi nu chuan abula chuan ron thu in amor chu an ko le a amor chu zoi mong hian aron cherana amor thote ngating hetinga zute in pui then wangin tiang hian in tilungai mo ani ai nu pui thatak chu in le mai dona lom ngating heti ilungai ri ngot ni ani nen khan fa point la ni man lawa khati lungai ringot turani hlinem kha ka thianu fedika pana du chia chu chu shelo mi anti a amor chuanin ka hmangai te khanin ka chuatira tuna chuanin engma seitur ka shelo ti in akal santa deya are po chuan anti vak ngai ne chu a shelo hlemai anu dewa chuan kongkar chu ron in kekin fedika chu aron luta iwangui melveti in aria chu aran belut ngal mola are bula chuan thu in aria chu alngoi renga anhua chuan aria chu ron tong chokin kha amor kha lunglenga akhu hara zute in velani kha ti ngai na poka hrelove ti in achan chin chu alo hrila fedika chuan ani mo ani chuan ke hi ka che ta ngai ni chu antia chutia an thian duna anti ti lai chuan amor chu avea ambula chuan ong kalin nangni panhi kha nangni wang vek hi ni siles bula khan ka vakal donani antia an lo tho ro thut mai kal lo tur chuan an lo dang duna inge ka kalwang kan pui ni a ka hmangai ni ka kal don antia aria chuanin una pa kal su ka ti chu antia amor chuanin nangni hian dotin in pu ni ka ring tlatani kan pui khan khatiang kha ti thei ka ring lo ti in kong khar chu a honga aria chuanin alo pot trok troka ma se amor chuan mindang lui su ti in a chuak ta ngala an ruam manna angin thilakal don lo ti chu an hria ariele fedika chu an input ton chu aneber fedika chu thinrim takhian thutlenga chuan a thu taw sok soka abula chuan repo chu ron thu in an pahni chuan an thungui bar mai chuti la chuan celeste nu fa po chu an ina chuan omle to in celeste chuan afa pa monitor chu a fui mola afa pa po chuan anu fuina chu lo ngai thla in ambula chuan in an balhathar min kim vak lo chu an tukti hria takin alet bambok monitor chu ein thira chuka wangin in thiar turin akala chuti la chuan celeste po chuan in abal hlatuk chu in chung lama chuan akeng lut ve ngala thim thetania celeste kong kha chu amor chuan an kik data pangpa chu akut ve lama chuan akeng bok ona chuan celeste on chu hun chu alo ngak rana anu revak lawa chuan celeste chu kong khara chuan on dakin chutia amor an muthu chu makpo ati ve hle a amor chuan in celeste chu han ko ngalin celeste imi ngai dam ka ngai ni etel lo chuan ko om theilawani khongai takin min ngai dam ro khatia ka an khum chakha keima thiam lo vekani kha thil kha inti ni ka reng lawani anti a celeste bo chuan ni e khati kha min an khum bor bora kha thil kha kan ti ni mi alwasin anti a amor po chuan ka u na nu ru man na vek kha ni ka renga an mani chu an la in puang chung lo khatia an soita ka kha chuan nangni ba kha hanrin tur in omlo emani ma se nangni hi in ni hi tu no hian karing theilawani khongai takin seles min ngai dam ro min ngai dam la kan ina khongai takin min ji hole ro ti in khongai na chu an nge na seles chu akuta chuan han huanin chulai an varanda chuan an han thu dun le te a seles ro chu engma soilo chuan angoi le renga amor chuan ngai dam chu adil mol chu ani ber amor chuan seles nang hi ka hmangai che a fa inei to chumpon nupuya ka som cheni kha khate ka trom kha chu ama ka lo hauna cha chu kongai takin min ngai dam ro ka in chi tak zet zetani inu fa hian ka ina local le ram ro in dang po ka u tel lo ka u ron om lo na tur in dang ka le to ania ti in seles ne na chuan an hril dap dapa seles bo chuan chutia in dang ale ti an hria chuan arel ru chutle min adang lam ve dewa amor bo chuan a local thiam ve box si nen an nuwa chuan in seles chuan amor ke pon ka hmangai che ti in an pahni chuan anin ko le tan nge a chutia anin ngai dam ton ta ka chuan in amor chu an nu fa chuan an ji ho le ta a amor in le thar chu an han thlenga
get an hon chuan in nei thar chu pawna tang chuan an han en wanga celeste nu fa po chuan nuam an ti mel hle mai amor po chuan hi ka in nei thar chu nia he ina hi chuan in zalen to ang an ti a nuwa chuan in chunga chuan lutin monitor room tur te chu amor chuan an ko mua monitor po chuan nuam chu ati mel hle mai khuma te chuan in an thu chin vela amor chuan monitor he na chuan tikha chuan nang chuan in room thar in nei to a kanin masa ka chuan anuam te zokasin an ti a monitor po chu a hlim var ve hle mai nuwa chuan in an nu pa room tur lama chuan lutin amor chuan in an room kong khar chu an hong deka sele su anui var mai amor chuan he room a hi chuan in edu danin ikosa thei to ang an ti a khuma chuan thu in an hlim dun hle mai hun kal zela thakhat zut mai an in thara chuan an khosa hota a har sana em chu an tok talo ma se sele su a hritlang le akong na chu adam hlei tlat lo ne kha chu a chuat no po chu no zo theilawin a khu na salutuk le akong na lutuk chu thu thlenga chuan a thu ta topa a khu chu a top hlei theilo chuan ni ber chu ti lai chuan fa pa mani to chuan anu khu ri chu hria in anu bula chuan arong kala nu khati kha chuan in idam lo zol palang so no te chu ka thei velu tu kalom an ti a anu chuan in ne boite khuin chu ka nuam lo zol mani boite I pe chuan in khumlama mi hroi chho ta che an ti a mani to po chuan olenu ti pa in anu chu an kai thowa anu chu khuma mutir tum chuan in an room lam chu apan pui ta ngala chutia room an pan lai po chuan in seles chu akhu ala to play theilawa akong po chu na ati hle le ngal tlai lama lo ni a amor po chu ron hongin chu lai chuan no na man ruwa da felwa chu makati hle a anu pui seles chu an ko voka ma se seles chuan alo chang thei mai lawa room number tang chuan in an fapa monitor chu ron chukin khongai nu hi oma ti in an zota monitor chuan anu chu adam lo usual thu te khuma mu thu te chu an rila o nga tinge chu tinga lo omrengot ni ti in amor po chuan apan chove ta ngal maya an pa fa chuan room a chuan an injiluta khuma chuan in seles chu lo mu ba min a khu chu a lo to play theilawani amor chuan chhon on te in ti felwa te khuan in da noya in lengte neila khutiang turan ni hleinem in thi ti lai te chu an ti fel lo om cholom ti in anu pui selesu an hawa selesuan kanuam no zol thuta kalo mulo kolom koi kan ti felange an ti a ma se amar chuan angai lo inom lo chuan moro ma se tu hnuwa ti to suang chu ti in a chua san le tamaya afa pa chuan duwa takin alo chu liawa hun kal zela amor chu anun dan phung athlak ta tel mai zu in zeu chu achinga tlai khataron hompo aron roi ho le a thu thlenga chuan seles chu lo omin chuti an pa ron roi ho le zu rong keng ho chu angai na a hrelo hle mai an pa chu alo hau ngal ton to na ma se amor chuan nang mei che kha tikhan in hau rang su ka chom hlomi ni kha an ti a seles chuan o e chom hlom po ni mai la in entina po kan nei lo hi an ti a amor chuan ngoi ro sata ruma vakal ro I beng chenglo tuk ti in kalson tur chuan anupui chu an ti a seles chuan khu tur chung hianin arel ru na ti chu a hriat hle mai amor chu thu thlenga chuan abo khu ngal thopa chumi jan chu amor chu thu thlenga chuan a riak ngal ta nge a atu kalo ni a amor jing tho chu alu chu a rit hle mai thu thlenga tang chuan an thowa anupui chu an kowa thingpim lo siamte ti in an hrila anuwa chuan thingpui chu inin anupui seles chu akhu kher le ngala thingpui no dum chung chuan khati khani omreng mai itilui ni chiang lu tuk lai tho pe lo wanga ni khati in anupui la ka chuan an phun chuak le ngala chuti lai chuan seles lu hai chu chuata chuan a tu ta top mai amo chuan rang takin seles chu a boy som ngala seles chu a ko foka abula chuan minuto chu a local ve bok seles chu damdo in panpui watangai ti chu hria in anupui chu a thei angarang chuan apom kanga damdo in lam chu apan pui ta ngala damdo in chu thlengin damdo in ha chuan in admit na an nei mai lo wangin damdo in atang chuan an hong le a wheelchair a chuan apasal amor chuan in seles chu aron norlut meka manito chuan anu lo mu vele chuan nu engi an ti in anu chu a chan chin a lo zot ngal miela seles chuan manito hena chuan boite tuna chung ka thato lom ei dam do in atang kan lo hoto ni hi kadam trep to ang ma se ka khu hi la oma
ama ka chuan kalu kha ron hai thu ta engma kha ka hreta lo lom tuna chung kalu hai po om to mi lo ni buite min ngai to reng reng su an ti a chu min nu chuan amor chuan monitor khoi enu hi khuma mutirang ti in khumlama chuan an nor pheita a khuma chuan sele su an han mutira an mutir zo chuan an pa fa chuan an chua san le tam mai a chu tian chuan nu chuan in thutlenga chuan thudunin amor chuan in monitor chu inu hi na thok theilowa inu tho ai zong zong in chuang hin I thok turani ang chuat no te thleng silte rong bol te nang hi ni thiam vek turani an ti a monitor po chuan ole pa ti in alo chang ve mial mela chumi nu chuan in amor chuan ka chok lok dona in hi ilo ti drop turani lo reng reng ilo ti fai vek turani an ti a monitor chuan in chuat te chu a thiam ang chuan an tru fire thu thleng te po chu han ti fai in anu te po chu angai ven ve le mai anu bula chuan han kalin tuile dam doi te chu anu bula chuan chopin anu chu dam doi te an ei tir ve a anu po chuan fa pai na ngai tu ti le angai vena hria chuan in alom ve le mai tlai lam alo ni a monitor chuan lekha hi to kana chuan alo zir mial miala chu ti lai chuan apa thian te chu ron lutin zu hi anong keng lut boka do kana a fa pa lekha zir lai chu aron hui thak sak mok mai a thian te chuan pikan fa ten tingai hle nem ti in an lo hril ve a chu ti lai chuan enga ma ani chuan lo ngai lo nang no pangkha in hokul tuk su ta wa kal ro ti in a fa pa chu a tir sun ngal ta daya monitor po chuan apa chu a hlau ti hria takin olepa ti in an ni chu akal san ta nga la chumi zan chu chulai muna bok chuanin amor chu a riak le a zingan har chu zu ruak chu lai chuan a lo let noya alu chu a rit le hle mai chutia luna berbu le lu hai berbura a om lai chuanin an doorbell chu an ria mongchangin thutmana tang chuan thawin kongkhar lam chu avapan ta nga la kongkhar chu awa hong dek deka fedika chu aron lang hlol mai e fedika engeron ti dona an ti a fedika po chu ron nui sangin o in tharka ron lom dona ni hi an ti a amor po chon lokor ron kolro ti in chunga chuan an in zui lu tun nga la thutlenga chuan han thu dunin amor chuan in monitor chu an ko vak vaka monitor po chu ron kal ve ngal main heng hi lo ti fel ro ti in chuat laya zu ruak chu ti fel turin an ti a monitor po chuan apa ter ang chuan a ti fel nga zung zunga fedika chuan in amor mal te chu an zut kol vela amor inu dam lo ti ka hria tiringot chuan in itan po hian awa hreom don ve nupui hrisel lo deuh nei chu a hreom tang ti in amor chu an lem kol vela amor po chuan an nu chanchin te chu a lo hril ve luama fedika chuan in amor chu a thut hnai so so le ngala an bula monitor in thilati fel lai vel po chu enga ma chuan in fedika chuan ngai lova in nu hian ati lom tok lo che ni chuan itan hian ke hi ka om rengania an ti a amor po chu a hlim var hle mai fedika la chu engma za pa lo hian amor bula chuan a ti siam siam le ngala amor chu nei ngei chu atum ru hle mai ni liam zela tum kha chu mun to chuanin anu in camera da thakhiau tura ati chu thutlenga chuan thu in alo en kol vel meka chuti lai chuan amora leng chu ron hongin monitor hne na chuan monitor thingpui wa siam te an ti a monitor chuanin engma thingpui siam na man ruan nei lo thu alo hrila amor chuan wasiam ro ka ti chu ti pa in aron thin rim hal hle mai a camera ken lai chu an lak saka he tiang thil ho mai mai te i lo khoi wang hian ka ti re ni lamo ti pa in chuata chuan camera chu a vom dar chuai mai monitor chuan camera chu tinga a pa ina vom dar sak chu a ui hle a chuata han dar chuai chu a char khom mol mola chutia char khom zo chuanin romola chuan a phun thangal mol mola chutia a phun that pa chuan monitor rel ruwa chuan apa che dan chu makati in apa chuan a ti re thei chu a ti vel hle mai rum khat chu anu dam lo chu boi puin anu chuanin boite min han mut thatir lok te ti pa in anu chu kai thawin an mut thatir le a chuti lai chuan an rum kong kha chu ron in hongim fedika chu aron luta fedika chuanin selesu ngai ven om te hian aron ti pui luama in enkol dan tu te chu aron thil ve na samai seles po chuanin lom thu te alo hril ve luama
Fedika chuan in dam thuai tura du thu te pawh chu an hril ve a chutia rei vak lo an ti hnu chuanin Fedika chuan in hawng mai adu thu chu an hrila Silas chuan a fapa hnena chuan in boite vatha lok ro ti in a fapa chu tha turin an tir ngala monitor le Fedika chu an in ji chuk nak naka an step to ban thlen ve le chuan in Fedika chuan monitor hnena chuan in nang no pang hian miron thla ngai lo he in chunga ka du chu ipa chi hi ni kal nga ro ti pa in monitor chu anam perdora monitor chuan makati hle mai chuti nga ti dan ngo chu a hrathiam lo hle maya huna kal zela Fedika chu amor te na chuan aleng lut ngun hle mai amor nen chuan anin nel to hle ti hriata nikhat chu amor nen chuan in anin chunga chuan anin fop ta mai chuti lai chuan in chunga tang chuan in Silas chu aron chukla chutia pasalte an mu chu amor chu aron ko tur tora amor khati khanen moi lo che le ni ti im apasal chu aron kowa aril ru ana ti a hriat hle mai amor le Fedika chu anin siam tha sot sota amor chuanin ti hi chuan e hrethiam to mai ani hi nang ain ka du to sok ti in an tong khuma Silas ru chu ana zual hle mai adin na ngai a chuan atrap ngal tlok tloka chuti lai chuan Fedika chu randing chuakim amor bula chuan aron dinga Silas chu romphun chul in ani chuan kan nu fa hi min du to lo ti na em ni ti in an zota Fedika chuanim ipasal hi kan ei sakdon che ni ipasal hi itilom tok lova ipasal hi kan ei da idon an ti a chuta amor churon tong chuakim a soi kha dikani in nu fa khan in ina wa hol nge to ro he in chung hi ka in ani hi an ti a chuti lai chuan in monitor chu anu bula chuan lo kalim nu lokal ro hong da yang an ti a in siam turin an kal ta nga la amor le Fedika po chuan an thlir zui renga thut lenga chuan thu im amor ril ru chu anuam lut lo hle mai Celestino fa po chu chuak tur chuan anin siam pe ti to a an thuam hon nei ang te chu ipa chuan khungin monitor po chu a bor hle mai anu fa chuan an in chu an chua san ta nga la anu fa chuan an in chu pan zelin tluang taka kalin an in chu an thleng ta a Celestu a khu na sa hle mai afapa monitor chuan anu chu an choka afapa in chu tianga angai tu chu Celestu alom ve hle mai anin bathara chuan han tu cholte te im afapa hena chuan boite heti mai hi kan sia engma ka thok thei bok si lo chu wang chuan thei anga ei zon ve ngai ni an ti a monitor pa chuan nu lungai ma te che hei mi pa ka nia na ka thok thei to lom idam ma chu ke hian na ka thokanga nang chu inai lo omanga idam doi man tur te po ke hian ka thok chuk don ani ke chu mi pa ka ni to a ta thok thei ka ni hi an ti a an nu fa chuan an in ku vong vonga an nu fa chuan an ina chuan khosale rak rakin a in tiam ang ngein monitor po chu na chu a thok na sa ve le mai in lo na sang a hua chuan a in lo a chang le sakorte an khala chu tiang chuan a thei angin a in lo kwal ve a tlailama chuan sakorpu chu abula chuan rong kalin monitor chuanin pu lo mi pe thei to em ti in lo chu an dela chu pa po chuanin no pang te la nia ma se karin ai ni fel sat nak tu kai lo thok le thei ngem an ti a monitor po chuanin a tho thei tu thu le anu dam lo wanga na tho ngai thu chu an hril ve nga la chu pa po chuanin kha poisa la la nak tu kai lo thok le don nia an ti a monitor po chuan chu tianga poisa an thok chuak thei chu alom ve hle mai in lam chu apan ngal tanal nala monitor chuan an inan thlen chuan an thlen nu fabiana chuan anu dam lo chu alo buai pui ve a chote lo pe in anu po chu alo chaw ang rang hle mai anu bula chuan han thu in nu hei khote sikawa ang ve nai nge lo ana ti in anu chu chanchin te an zot nga siama anu po chuan in boite ka thra ewan tlangwal to tak na ti thok theiania an ti a chuti la chuan fabiana po chuan monitor chu alo fak mal mol mala Seles chuanin boite I chawem e chu min ngai to su o ei fabiana om lawa ani hian vo in chu miron oma ka kho harpo anep dewania ma se boite tui kan nei lowania an ti a fabiana po chuanin monitor ani chuan tui wa choi le lok mai la ti in an thrila monitor po chuan pelo hle ma sela tui choi ngai ti hria in a thut muna tang chuan an thowa fabiana chuan bucket chu han pe in monitor chu tui choi turin akal le ta nga la fabiana po chuan Seles chu a boi pui chung zom le ta nga la atu kalo ni a monitor po chu in lo le in ran te chu an khal le a chang le huan te a sam le thul
ni tin chuan in hlo na sang amuang chu a thawk ani ber achang le luya te chuan ran te hruai kai ngai a lui chu alo lian bok nem no pang tan chuan dai kai harasa ati thin hle mai chu tiang chuan ni tin in hlo na amu thei ang chu a thawk chu ani ve ber an in lama ve thung chuan Fabiana chuan selesu alo boipui chat hi ani bera rum khat po Fabiana chuan in selesu boipuin chuti lai tak chuan an in bula chuan thom a hreta tat mai thom chu rin em awang chuan in thom mai ven tur chuan in an dak choka pona tang chuan mi papa ni hian ron kovin he in hi he lai mun hi kan ramani a chu wang chuan he in hi in chua san tur ani ang in chua san lo chuan in he in hi kan hal dar don ani ti in an ron wawa chu thu Fabiana in an hria chu makati hle mai ko oi lo top mai he lai in hi tu in ma tu ram ma ani lo ni do tin soi ni kha an ti a chuta an ni po chu an tang ve hle mai ani chiang alom hei le kha po hian kan ram ngei ni ti a in je kan ni he lai hian in lo sa ve rungot mai chu wang chuan he lai in hi in chua san tur ani chu karon hril chawani chu an ti a Fabiana chuan selesu an kowa chuti line pakhat jok po chu ron tong chuakim in frame tuna kan soikha kan kaltlang pui ngei yang kan ramania chumi ni wang chuanin helai hian in kan ron chave du ani antia seles po chu tuk vera tang chuan ron dakim a khuna sata wang chuan a tong hlei thei lo le ngala in jak lom ni he in hi helai hun hi in ramani lo ti ka chena chan po helai mun solaya in satu kha kadil vekani antia Fabiana po chuan seles lawang chu alo hau ve na samai nang ni kha kalsan nga ro antia anni po chuan kan soi chu kan ti do na ni tuna chuan kan kal photang ma se kan tum ange hianin nakina kanon chile don ni helai mun hi kan ta ani e chu hriang cheu ti in an kal ta nga la chu tiang kal hnu chuanin seles po chu akhuma chuan thru in Fabiana nen chuan an ti le a seles chuan arel ru ha thu le a thi mai arin thu chu Fabiana hena chuanin an hrila Fabiana chuanin thianu chu tiang an soi ngai hle nem idam le thuai dona lom ti in a thianu chu alo nema seles chuanin adamarin lo thu le a fapa hian a pa chu zong chok thei ngei se adu thu le chumi tu chuanin a fapa chu pui turin an hrila thalak te chu adana te chu an hrila chumi hnu chuan an khu khara beka chuan thalak chu ada thu chu Fabiana an tril le a Fabiana pa chuan ole thianu tuna chuan tong tam lu tuk lo te I fapa chu chu tianga ikalta ni chuanin kalo pui em ang antia chumi hnu chuanin seles chuan ka fapa hi abade hi foi khat ma kan la lom lawa voin hi abade ni a lom sak ve ka du ni chu tiang chuan ruah man namin siam pui te antia atong lai chuanin akhu na sadawangin tong har sa chu ati hle mai Fabiana po chuan ani tak chu ti in ruah man na chu a siam pui ngal zunga a fapa le Fabiana fanu chu an len chu awangin tuna ruah man na chu an tan siam a ol samta ani an pa hi chuan ti zelin Fabiana hena chuan seles chuanin a chanchin kim chang chu a hrila tuna a paselin an ho chu dan zong song te ngai zong dang nei zong song te chu a hril ngal veka chutia soila chuanin a mi tui chu adang seng lo chu ani ber chutian ti zon hu chuanin monitor ba dei lom tu chuan an in ruah man ta a tlailam alo ni a monitor le Fabiana fanu po chu an dorkal ho chu an hlim dun hle mai an in an thlen ma chuan an handing deta monitor chuan an in a thom chu hri in enge mani le ti in man mo takin an in lam chu an panta a in kong kharan lu che chu a ding chot mai a thil mu chu makati hle a Fabiana fanu chu no pang ho jinga chuan tan pe ngalim monitor chu anu chuan boite local te ti in an ko phia monitor po chu kalphei ngalin anu chuan birthday cake chu alo kenga selection boite che mi ro le ti in pati chu che mi turin an ti a bati chu a che mit vele chuan a bulami te chuan kutan lo beng dar mai monitor chuan chu tinga birthday lom chu ala hriat ve ngai lo wang chuan nuama ti hle mai ma se chu tia an him lai tak chuanin seles chu alu ron hai ta thuta julai hmuna chuan an buai ngal chu ni mai Fabiana chuan no pang ho chu kal kiang tu chuan an ti ano pang ho po chu an kal kiang sapa chuti lai chuan Fabiana fanu chuan monitor chu alo nem ve bok khuma chuanin seles chu mutirin seles chu a chaw hle maya Fabiana hena chuanin Fabiana ka kal hi a hun to in ka ria ka fapa hi ka ngai tu hle maya ma se nangi om ti ka ria
kalungai lawani nang hian apa zon chuan konga chuan ilo pui thei nge ka be se ani anti a chati lai chuanin afapa chu ko turin anti a monitor chu fabiana chuan an ko waka chutia ko hnu chuanin monitor po chu anu tebula chuan arong kal phei ve ngala akut chu a thianu fabiana chuan alo dom sak reng boka a thlan te chu a hru khul sak bok sele su chaw takin aron tong chuaka monitor chu abula chuan ron thu in buite ke hian khovel ka chu san to dona chu wang chuanin nang hian ipa izon chu ngei angai dona ni ke hi chu miron ngai to lo la natna om to lo na huna ka kal dona nang hian ipa hi izon chu ngei ngei angai ni camera kapek chakha isi anga kha ipa ta ani a tin thalak hi inu fabiana hi kapeto a ani hian apedon che ani chu thalak chu kengin ipa chu iwa zawng chuak tur ani ang ipa ming chu roberto ani ison chu a thalak eko mu phut chuan afapa ngei ini ti chu a hremayang anti a chutia a seizo chuanin a mai mi ching ria selesu a thletan nop mai chutia seles tamai chu fabiana le monitor chuanin poi anti hle a monitor chu ring taka hantrapin nu min kalsan su ka ngai lu tukche ka hmangai chenu ka su ti in anu ruang chunga chuan a trap loma fabiana po chu ring takin a trap fe bok atu kaloni a seles su thana chuan phumin a thana chuan pangpa te chu anda trewa monitor chuan anu than chu kalsan mai chu a phal haulo abula chuan fabiana chu omin fabiana chuanin monitor lo ko ro le ekal to ang inu chu nana om to lo na hmuna a om to sia local ro le ti in adu lo chung chu an pom thowa in lam chu apan pui ta nga la in an ten chuan tlai lam a lo ni to a fabiana chuanin monitor chu an inariak mai turin an ti a chutia ti lai tak chuanin monitor chu an in lama chuan atan phei ta de ya afanu hena chuanin fabiana chuanin boite monitor kha kawangai venange ina lo omro o anti a afanu po chu kal ngalin fabiana po chu monitor lam chu apan ve ta ngala monitor chu khuma chuan lo mu in anu ngai chuan alo trap kewa chuti lai chuan fabiana chu abula chuan omin monitor local rokan ina hian rongkal jok mai ro helai chuan kho har lu tukang inu omto box si lo anti a monitor chuanin kanu nena kan omna hi ka chu san thei lo ani kanu khuma kanu nena kan muna khuma nge hianin zanin chu kan riek le ange anti a fabiana chuan a thei ang tok chuanin monitor chu an thema ma se monitor chuan a du haulo chutia du tak si lawa chuanin fabiana chuan ani chuanin muthil tu mang che o ka ho san don che ania inu khangai hle mala ani chu heleya hre om box sia chu wang chuanin mun nuam dewa kal to nia tui takeni mudon ni o ti in monitor chu a thosana bati chu a chem hlumta a fabiana chu inawa thlen chuan a fanu chuanin monitor te in lam chu aron thlir renga fabiana chuanin boite monitor hi I khongai ve le ni mo anti a fabiana fanu chuanin o nu monitor hi ka khongai ani anti a fabiana chuanin naktu ka chuanin kan ina kan ompui don ni anti a tukwer lam chu a thlir renga chuti lai chuan mi papa ni hianin mei cher kengin celeste in chu anlo hal tamai fabiana fanu chuan nu monitor te inan halani ti in anu chu a hrila anu chu a ko tuara anu po chu rang taka rong kalin tuwera chuan aron dak ve thoya celeste in chu a ka ngei ni ti chu a hretamai rang takin po na chuan atlan chuka monitor chu angai event ti chu a hriat le mai atlan pa chuan monitor chu a ko ngal tora monitor te in chu alo al na sa hle man le ngal monitor chu pona tang chuan a ko tora monitor po chu ron harin tukver chuna tur chu a zawng ngal roi mai mei al le khukara chuan atlan ton seka a to pa chuanin tukvera chuan chuak thein fabiana chuan alo boi pui wata pon a him china tang chuan an in kang chu fabiana nen chuanin ti thei om si lo hian an thlir dun ngoya atu kalonia monitor chuan an in kang bang chu alo thlirenga chuti lai chuan a pia tang chuan fabiana chuan monitor chu a en ve rang bok an huwa chuan fabiana chuan monitor chu an pan pheya abulawa thlen chuan monitor apoi ka ti pui khop mai che inu nena in om ve na chu eti hi ni ta si a anti a monitor po chuanin anu khan hi se in tin nge anga yang o
anu khan ka veng him zo lova angai a antia pabiana chon e khai monitor chu tiangin inuin angai lo topang chu tiang ril ru chu puma ta che inu chuanin adam lai pon a hau phal mi lo che kha antia monitor chon ni e anu kha min hau ngai lova hau ngai in ka om ngai bok lovani antia chumi nu chuanin an pa ni chuan an han in ku a in chung lama chuan lu tunin abula chuan fabiana chu aron thule a fabiana chuan akuta chuan thalak kengin monitor inu in hei hi petur chemin ti a hei hi inu le ipa an ni a an no pan lai an tle ro lai ni hei hi an thalak dun ani a ipa hi inu hianin zawng chhuak la ati a chu athi ma khan min hrilani chumi tur chuan I in pem an ti a monitor chuan hei hi apa mo an ti a fabiana chuan o ni e inu le ipa nge yan ni kha anin ngai zon lai ani a ipa hianin he thalak hi inu chu pe im miron zawng chhuak don ni a ti thina inu hian a zawng char thina ma se tun thleng hian inu hian ala zawng mulawani chu nang hi inu hian zawng mu theila adu cha chumi tur chuanin kan hena a soina sa ani ma se no pangi ni a tuna chuan ila theilo po ni thei itlang wal huna tal chuan ipa chu I zawng chhuak don ni an ti a fabiana kalsan nu chuanin monitor chuan thalak chu en wangin apa chu tuna ngei hian zon chua chu atum tanga la in chunga chuan lutin monitor chu athum novel te chu a beka chuan a khung mola camera apa shon in ati chesak romola phun po chu a beka chuan an khung thale a chumi nu chuan a zipper te chu han zip felin chulai a umna fabiana te in chu chua sanin apa zong tur chuanin akal ta naka reitok taka kal nu chuan khopui chu awa thleng tamaya khopui dai fema chuan han cholim anu le apa thalak chu an thlir wanga abula chuan camera chu akeng ran bok anhuwa chuan han tho chuakim khopui lu chu tumin a ipte chu an akle a khopui lampan chuan akal le ta nak mai khopui chunga chuanin han tei velim apa om ang chu a mulo le maya mei che pakhat chu han tokin chumi hne na chuan kapi he thalaka mipa hi mungai am ti in an zota chunu chuan alo hriat lo wang chuanin akal son le tamaya anhuwa chuan ami mu apiang te hne na chuan thalak chu han ko mu im ami ko mu te chuanin an lo hre zel le ngal monitor chu ala beidong du lawa mun thana te chuan akal kwal zela anhuwa chuan a chau to ema wang chuan thutlenga chuan thu im vote ati hle le ngal anu le pa thalak chu ala keng renga helai vela hian apa chu om lo niang a apa hi thi to nge niang o ti in thalak chu amel le zau bok ma se kala zong ngei turani apa chu ala dam chuan ka mu chuak ngeyang antia anhuwa chuan thole in akal zela ma se apa ria om ang chu a mu thei tatat lo hun pakhata hian handingin arel tran matuk chu atrap kewa chuti lai chuan abula chuan mei che pakhathi rondingin monitor chu aron bia buya nga tinge hilai hini trani ti in aron bia monitor chuanin kapi karila tram lu tukani poisa ka nei box silawa antia chunu chun e lokoro thingpui dora ka cholpu eng che ti in an pan hi chuan an in kai naka thingpui dora chuan lu dunin dor ngak tu chuan alo besiam siama ei turan du ang te chu han zotin thunna te chu an ko mua an pan hi chuanin do kan chu kel dunim monitor po chuanin ei tur chu a ei zo to wangin apur le maya chunu hlena chuan apur thu te lom thu te chu an thrila chunu po chuanin e khai chu tiang ngi por ni chuan alom om hle mai an ti a monitor po chuan apa chu azong zela ni tin chuan hun thana te chuan zongin eile in tura nei silo wang chuanin mi phekhok te ti fain a in hlo zel boka mi ten lo fela wangin an phekhok te an lo ti fai tir thina monitor chu alom ve thin hle mai a then chuanin poisa adin ai tamte an pe boka chutia mi phekhok ti fai sakte hena chuan thalak te po chu ko mu zelin ma se apa chu hria om ang chu an la om mi lawa anhuwa chuan mi pakha thianin a khongai zual hle le ngala poisa te chu apek zo nu chuanin a chan chin te chu an zot luama monitor po chuan a chan chin te chu an hrila chu pa chuan a khongai em awang chuanin thingpui in puya asoma monitor ne chuanin thingpui chu in dunin monitor chuan nuam chu a ti ve hle mai hunte aliam zela monitor chu in le lo le beltura nei lo wang chuan arem chang lai ya chuan ariak thina le ka khong la thadeu te chu han char khomin thingbuk hlim noya te chuanin an pha chuta chuan ariak mai thina ni hun kal zela
monitor chuan apa chu zong zela ma se apa mel mu ni reng chu atong theita lo chu khopui vela chuanin kumriat mek mai chu awak vai ta chu anita reng mai ati thin ngai bok mi phekhok ti fai chu in lo nan chuan alamang zela thalak chu akal na pia nga chuan lakeng zelin apa chu zon chu ala thul chuang lawa anu le apa thalak chu aken hnem to em awang chuan chiatpo ati chetrep to ma se a uluk em awangin an mel chu riat thein ala omani phekhok ti fai tur chuanin a chok le naknaka thuthleng pakhata hian a thut chol lai chuan abula hian tlangwal pahnih hi anong kal du na anni chu monitor chu thil thalo ti pu ya ron somin kor thar nei dan te chu anon thil vela ma se monitor chuan chu tiang ka ti ve du lo reng ti in alo nara ma se an pahnih chuan an som lui trala chu tiang thil harani hleinem nang hian ni lo be poyanga ti chuan ke ni hian kan lo lamai dona lom an ti a adu lo chung chu monitor chu a thut na tang chuan an kai tho luya pahnih tha chu a hne silo wang chuan akal ve tamaya dor chuanga chuan lutin mi pa pahnih chuanin thuam hno te chu an lo envel meka chuti lai chuan monitor chuan dor ngak tu nu chu a lo be boy bok dor ngak tu nu kal theilo dan ngo chu ngai tuin akal na tura chuan a lo dang zela chuti lai chuanin mi pahnih chuanin thuam hno chu la in po na chuan an tlan chuk ta daya chu nu chuan ko tur torin monitor wang vekani nangma wang hi ni anni khan ka thuam hnon ru ni anti a monitor po chu tlan chie ta tuma ma se police chu a ko wangin monitor chu police chuan an lo man fata monitor chuanin engma ka ti lo engma ka ru lo nia ati po chuanin handcuff chuan akut chu an thlung mol mola police station a chuanin monitor chu an hroya ma se engma ti sual ani lem lawa an thira wang chuan police chuan an chu ve maya police chuanin nangni angwak ro lai hi helai hmuna hin kan ma mo lo nia kan man le vai che chuan i chak lo ngotang an ti a monitor chuan a hlau le a kal ngal loklokin ma se an man dan te angai tu chuanin a rel ru chu ana hle mai ami tui chu atla zoi zoya ami tui tla chu aban chuanin han ru fain kong chu chuti lai chuang cross antuma chuti lai tak chuan motor ron tlan chuanin aron su thal ta top mai motor chu chulai tang chuan ama ngai ven lo chuan atlan tlang dei le ngala chuti lai chuan kong kal te chuan chutia monitor om chu an mu chuan anon boi pui ngal wata trampui tu chu a watin trampui tu chelo thlengin monitor chu damdo in lama chuan roi an tumta a damdo in motora chuan langin damdo in lam chu an pan pui ta wata damdo in a chuanin monitor chu khuma moranin nurse chuan doctor ne na chuanin monitor chanchin chu alo fil nga zungzunga doctor chuanin hepa hi ni chuan chungte ama ngai fen tu te neem ti inan zota nurse chuanin a kapu a nei po ka hrelawani a ming po kan hrelawani anti a chu doctor chuanin ani tak chu mole tunge niang o anti a chu mai chu tumin kongkhar chu an honga ma se chu ti lai chuan nurse chuanin sa lo ding lokte hei hi anu le pani om takani aip te tangin kan huani anti a doctor chuanin thalak chu an en wang wanga ami thla a chuanin thil dang aron lang ta ur mai le celeste khuwa chu san ma a celeste ne na an len dun lai te thla an lak duna he thalaki kol thareng tur le ama zunnana aminga sain ngei thu te chu a hra chuak ura doctor chu angoi renga wang chuan na chuan doctor sir ngatinge enge ni a anti a suta doctor chuanin he thalaki keima nge ani hi ti in nurse ni na chuan frilin monitor lam chu apan ta ngala ka fapa ti in a phun ta sepa atu kalonia monitor po chu a har thato hle mai doctor roberto chuan a fapa chu angai ven hle boka afa pobula chuan hanthro ranin monitor chu a chanchin te chu an zo zungzunga chutia monitor in a chanchin a seizo chuanin monitor ke hi roberto kani e thalaka inu thalak pui ngei kha kani e ti in monitor hne na chuan an soya monitor chuan ani theilo roberto kamison khaini mo anti a chuta roberto chuan o ka fapa monitor min threthi amangche inu kha kepon ka manga yesin inu kha kepon le kha thon chu ka nu che nge ya ma se kha le kha thon ka inu kha na hrelo nge doctor ka zir tur thu hi inu po hi ka hrila ma se kanu ina lo pelo nge ka hrelo ani inu khan min ron zon nge chu ka ring ani ma se inu kha ke hian nga chu ni reng ka nei box si lo tun thlengin ka fapa nu pui kala nei lo sin ti in afapa monitor hne na chuan an hrila ma se monitor chuan a ring thei tlat lo kanu kha i hmangai lo ani i kal sana lom an tia roberto chuan
monitor i thiam lo ni ka du wanga kalsan kan reng reng hleinem kan ha thoka e zon no wanga ni a min zon chu theinan kha thalak po pe in camera po ka pe ngei boka thalaka po ka ming ka saina kan address ka hrilani antia monitor chuanin ani chuan local nai te ka pa antia chuta chuanin roberto chukal nain ka fa pa ani chuan min ngai dam thengem ka fa pa inu le nang ma hi ka mangai lutuk cheu antia monitor chu a trap topa an pa fa chuanin an in kwa ta topa anu ina thi ma tanga aru ka alo zon pui to apa roberto ngei chu monitor chuan atlang wal huna a mu theita anu chuan ending tak lo nga yang mo huna kal zela monitor po chu damdo ina tang chuan chuak thein an pa fa chuan an khosaduna ne khat chu anu thana chuan an pa ni in an kala apa chuan pangpar chu an kenga monitor chu anu thana chuan thing thi in nu kanu du tak tuna chuan kapa hne na ka om to sin nang hian min kalsan ma lu tukani kapa chu idu ang ngein hei ka zong mua kapa chu ka bula om sin nu ka mangai lu tuk che lokil lero nu itel lo chuan om har ka te sin kapa po hin alo zong na sa che sin nu nga tinge min kalsan mai le ti in thana chuanin a trap thlok thloka apa po chuan afa pa chu alo thli renga monitor chuan ata hla chu han cham chun zom zelin nu tuna hian vanram tangin milo enang te ro tuna chuanin kan pa fa in kan om to a wana chuanin kan chung ko in lim takin kan om thei to ang te ro nu kawan ngai tak che em ele hian lokir le theila kawan ti tak em an ti a chumi zo chuan abula atiang hol lai chu an la a apa po chuan alo pui ve poka pangpar chu apa chuan lakeng rengin thana tang chuanin monitor chu abai san au awa apa chuanin atiang hol le lampang chu monitor hne na chuan pe in roberto chuan apang par kan chu celeste cross bula chuanin anda chuta celeste chu han pe in celeste nang hi ka zong na sa che sin nang kalsan chekha ke hian har sa ka te sin ma se kanin mule dan chu heti hi mo lo ni a he khovela hian nang hi ka zong na sa che a nang hi ton le ngei che ka be se thina pathian hne na po nang ton le hun tur hi ka dil thina ma se ka ton dan che hi makawan ti tak em nang ma hu tumin in khuwa ka rong kala ma se nang ma reng reng ka mu thei si lo I thian te point I om nan tha sum zom box si lo ke min zong te chu ka hria ma se min mu thei box si lo ke pon ka zong roi roi che sin tuna chuanin he lai huna lein waya I om ta si a ka mangai lutuk che seles wana nge hianin if a patinen hian kan lein to khom le ang te ro ti in van lam chu a clear wang mu fanga abula chuan monitor po chu a mitui a laut lave renga chumi nu chuanin roberto chu thana tang chuan han thowin afapa monitor nen chuan thlan chu an kalsan ta a ole tikhan a lo top le ta reng mai ngai nom ka tin ka khongai hle maya ka chhir lai te video ke en lai te ka hnukhi a ul ve treu ani thlir tu ngai thatu zong zong te in zawa in hun man nuam le vek ule